Aizawl Aizawl Mission venga mi kha nia. Oh, kha khan min rawn dek ta zar mai ni a chhan chu enge ti nge ka tih chuanin tlema ka zawn deuh hlek maw ka bul tan pui chu ni chiah si lo kan bul tan hun pawh inang lo mahse kan kum te lo inang deuh a kan bul tan dan te lo inang deuh a min inspire ta lutuk a nih chu oh kan sar te bula a number ka dil a ka va call a a kai dan kha ka va zawt ta nih chu eng engtinge tih ang te kha a kal a kal a kalkawng te leh engkim kha ka zawt a amah kha ka ngaisang nghal tawp mai a ni. Chuan a thei ang ang kha min hrilh a, khat atang khan ka inzir nasa em em a, a hnu thla hnihna ah Pathian khawn a zarah cheng sin nga ka hlawh chho nghal. A chhan chu enge tinge kan tih chuan ka inzir alawm, kan hrethiam em? Kan upline ten thil min hrilh ringawt piah lama inzirna tha ber chu khawvelah chuan ka sawi tawh a, ka sawi nawn leh ang, dil chhutna hi a ni. Mihringa dil chhut a nih chuanin maw thil ropui tak tak hi a hmu chhuak thin tak tak a ni aw. Aw vawinia thlawh theihna maw ropui tak tak maw aeroplane kan tih te kan neihna chan hi eng nge kan tih chuanin kum sang tam tak kal ta khanin aw mi pakhat aw Kum za tam tak kal ta khan mi pakhatin a lu a lu chungah apple a rawn tla a maw a lu chunga apple rawn tla kha enge rawn tlak chhan kha ngaihtuah let vang vang a kha a dil chhut na kal tlang khan lei hipna gravity kha maw a hmuh chhuah theih phah ta nih chu chuan chu gravity hmang chuanin thiamna hmang chuanin thil thil chi hrang hrang thil tam tak khawvelah siam chhuahin hmasawnna a thleng a ni. Engvang nge kan tih chuanin tuman chu chu gravity a nia tiin an rawn hrilh lo mahse a lutna vang kha a ni. Maw? Chuvang chuan vawinia zirna ropui ber chu kan sawi tawh ang khanin eng nge kan tih chuan dil chhutna, theihpa tawp chhuah lo ngaihthlakna. Hianin hun a hlawkpui thei em em a, kan hriang a Khawzawl leh mahni lam pawh kan hmang a, beginner te testimony atang ten e office kal lai pawh hian an lo van tum em tiin keimah hian thu hi a sawi lawm lawm mai a ni. A chhan chu ka theih patawp chhuain ka ngaithla thin thil ka hlawk haw ber in ka ring kan Champions Day kal te pawh kha maw ti daih teh ang a host tu a training a trainer mahni la training pe tu mahni la ka hlawk thei lutuk a ni. Chuvang chuanin kan sawi duh chu Zaina rawn lut zawng zawng te umm Zaina testimony minute sawm vel theuh an sawi dawn a, a ngaihnawm dawn em em a, chutah chuanin eng nge an mahniina an dinhmun thleng tur atana an lo beih nasat zia, an fight zia, harsatna an pal tlang te, an rilru put hmang te, khang zawng zawng kha a tha lai maw mi chi hrang hrang, mi chi nga bawr vel han ngaihtuah teh u, an hlawhtlinna zin kawng atang khanin ei tur kan lo hmu thei dawn a nih chu, a va han hlawk thlak ve tawh, kan business thang awk awkna tham kha a ni dawn a ni. Chuvang chuanin, aw, a phur awm tawh a, hun kan la rei tawh dawn lo va, aw, a hmasa berah kan ko chhuak nghal dawn a ni. Aw, tuna kan ko chhuah hmasak ber tur hi, aw, tu dang ni loin, aw, mem a chhante team ace leader Lawngtlai ami ni a, ni hi chanchin tawi te kan sawi lawk anga, aw, kan record a, zoom hi youtube ah te kan dah chhuah dawn avangin. Kan sawi duh chu kum 2022 atangin Lawngtlaiah hian kan zin ni, kan theih pa tawp kan chhuah ve thin a. Chutah chuanin kan hlawhchham deuh ngar ngar a ni ti mai teh ang maw? Hei, thawhpui kha kan neih fuh hlei thei thin lo a nih chu. Amaherawh chu hun an kal zel a, 2023 nge 24 kha leh aw ni ta kha leh kum khatah vawi hnih te kan zin thin a. Tum khat Teachers Inn building-ah Aw, CNT LTS training pe turin kan kal a. Chutah chuanin thalai tam tak an fuan khawm a, khang karah hanin tlai deuhin kawr sen ha pakhat, aw, chhang chhe em em ah hianin a rawn lut a, kawr sen a ha tih chiah kha ka hria. Chutah chuanin beiseina pawh kha ka lo va nei hran chuang lo, amah kha khatiang khanin a rawn ti tha phian ang tih pawh kha ka ring chuang lo. Maw? Amaherawh chu hriat reng tura chu a thil zir chhun khami nia a thil hriat te kha a hmang chhuak a ni tih hi a lang chiang ka ti a ni. Vawiinniah chuan khata director awmsa zawng zawng amah aia a let tam taka level sang ho zawng zawng kha a letin a rawn lehkhum mai ni loin Lawngtlaia leader tam tak maw thawhhona siamin a chher chhuak a, aw chhungkaw nu ni bawk, umm fate nei nung tha ve tak mai a ni aw, fa nen e inchhung nen zawng zawng mai a rawn thleng thei hi hmeichhe Mizorama hmeichhia kan ti teh ang, hmeichhe tam tak hi A inspire, a cho chhuak dawn lutukin ka hria a ni. Maw keimah tlangval ngei pawh hi min inspire em em a. Chuvang chuanin aw kan sawi tam tawh lo ang. Amah mem a chhantei ngei mai khan a thawnthu min han share sel a. Aw le kan zavaiin chat box ah khanin aw welcome mem a chhante tih kha lo type vek ang le kan zavaiin chat box ah khanin aw kan testimony sawi tur te kan lo lawm sap sap dawn a nia. Aw le aw mem a chhante i Spotlight ah ka dah anga ani khanin a chanchin min han share malh malh sela. Ka lawm e. Ka tawng a hriat theih em? Yes, a hriat theih e. Aw ale. E, a hmasain kei hi B Lalramchhani ka nia, Lawngtlai Electric Veng ah kan awm a. Tunah hianin Diamond Director niin ka hun ka hmang mek a. Zaninah hei testimony na sawi thei tura hetia ka enge ka lo awm hi a lawmawm ka tia, ka rilru lo lang hmasa ber chu ka join tir a min rawn sawm tir khanin ka phur ve tih phur vak lo a nih chu keipawh ka phur vak lo a, tah khanin buai ka inti em em a hman lo hi ka inti em em a, a chhan chu ka dinhmun leh ka nihna hre chiang tu chu tu dang mah ni loin keimah ka nia, ih tah khami ah khanin ka hman lo em em ka buai em em ka la chhang che em em ka tan chuan tih ve chi ni lo a nih hi ti ila chuanin tun dinhmun hi ka thleng miah lo ang. Amaherawh chu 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 ka ti lo a, ih chumi ka tih lohna chu ka tum ang, ka try ve reng reng ang, eng eng pawh ni rawh se tih rilru pu a ka thawh vangin tunah Diamond Director niin ih kha tun hlawh kan lakah khanin cheng sing ruk leh tih lai mai Pathian khawngaihna avang leh team te leh kan mentor te avangin ih ka rawn hlawh thei a. A mak ka ti lutuk a, ih fiamthuin ka hlawh hi tam lutuk a, a hmanna tur ngaihtuah ngai ka ti ngei a, ih ka hlawh rawn luh zat ah phei kha chuanin enge ka leh enge tiang kha chutiang ang chu ni ka ka beisei phak ngai loh thil a nia, hetiang ang zat hi ka dam chhungah hianin ka hlawh ve ang tih hi ka inring ngai lo, a chhan chu umm enge nu ka nia ka enge ka sawi tawh ang khanin fa pali nei ka nia ih chuvang chuanin ka buai thei em em a tin a bakah enge keimah hi inrin tawkna tla cham lutuk mai hi ka nia chuanin sawrkar hna thawk dawn ila sawrkar hna thawh tur hi a vang lutuk tawh tin sawrkar hna hian min daih tawh lo chuan thil chi hrang hrang cheng sawmnga hlep ten za sawmnga hlep te in tiang khanin thil hi chi hrang hrang hi ka zuar a ka ti ve zul thin a nih chu. Vawi khatah hian pawisa hi a hlawmin cheng sing khat hi ka dawng ngai lo hrim hrim, ka hmu ngai lo hrim hrim. 2023 September thla ah khanin ka rawn join a, tun hi ka join atanga kum hnih leh thla thumna a nih chu. Kum khat a tlin hma khan cheng sing hnih leh tih kha ka rawn hlawh thei a nih chu. A ropui hi ka ti em em a, ka tan chuanin a hlu lutuk ringawt a, sing ruk phei chu Mang lamah pawh ka man ngai loh thil a nia, ih a hlu em em a, ih chu chu zaninah engtin nge chumi chu ka rawn neih theih dan tih kha ih enge enge ka rawn sawi ang a, duhthusam in inpuahchahna ka nei tha lo a, ih vawiin lampang ka buai deuh hlek a, ka fate ka bazar pui avangin hun ka nei tlem a marawh chu ih ka sawi thei tur a ngai ang. Chuanin tikhanin ka rawn join tir khanin ih enge ka sawi ang khanin ka thiam loh zia te thil ka man har zia te kha ka inhre vek a nih chu. Chuanin heta tanga hlawhtlinna chang tur chuanin team nei a ngai a, network a ni a, network marketing a nihna ang takin network ka neih ngei ngei a ngai tih kha ka inhria a nih chu. Tah khanin ka rilru kha hah ve deuh a nih chu, ka rilru kha hah ve deuh a. Mahsela Ih khawnge ka tum reng reng ang ka ti reng reng ang ka tia. Then leh rual sawm dawn ila then leh rual ka pawl lo em em a Sunday ah bak ka inkhawm ngai lo. Ka len ve tum ber pawhin enge ka nu te inah kan leng thin a ni mai a. Ih chuti khawp chuan enge ka khawvel hi a zim a pawn chhuak lo lutuk mai hi ka nia. Thla khat chhungin bazar pawh vawi khat ka hmu ngai lo a nih chu. Ih chuvang chuan kei chuan khawi atangin nge network hi ka build teh lul ang khawi atangin nge downline teammate hi ka nei ang ka ti a nih chu. Mahsela a mak khawp mai, kan rilru hi lo nia, ih kan ngaihtuahna in a thei tura kan lo inngaih chuanin ih a lo awm ve zel hi lo nia, tichuanin ih enge pakhat leh keimah pakhat leh ah chuanin a chilh ve ngai tih ka tih hi ka thupui leh bawk a nia. Ka at chilh a ni chu kei chu ka vei bur, ka thinlungah hianin ka dah bur a, thiam hi ka tum em em a, zing ka thawh hlimah pawh ka ngaihtuah a, zan ka mut dawnah pawh ka ngaihtuah a, ka thluakah hianin Vestige bak hi a awm lo ka ti mai. Tikhanin hmun ka phiah pawhin ka ngaihtuah a, chhuat ka nawh pah pawhin ka ngaihtuah a, ka insuk pah pawhin ka ngaihtuah a, engtin nge heta tang hianin ka hlawhtlin ang, engtin nge enge ka kal ang, engtin nge chumi chu ka biak ang Ka tia, tiang khan chuanin kan leader ten a ti tura min tih ang ang hi chuanin ih Vestige hianin system hi nei tha khawp mai a, system kan nei a kan hre vek ang a, a system la kal chuan hlawhtlin hi lo harsa lo a nih chu. Tah khanin list siam kha make a list tih kha kan system ah a awm kha maw? Kha kha make a list ah kha list kha ka siam a nih chu. Chuan nitin dar 11 leh 12 inkarah hianin ka join tir khan ka fapa hi Kum hnih leh tlem a ni ta a, a la mu thin a nih chu. A mu thin a, a mut kar hi hun awl hi ka enge ka chang tawp a nih chu. 11 leh 12 inkarah hian mi biak tur hi ka zawng ka ngaihtuah. Zan atangin naktuk a ka biak tur ka tia. Chuanin darthlalang hmaah te a ni emaw, tiang khanin ka hmun phiah pahin a ni emaw, ka chhuat nuah pahin a ni emaw, a mizia a mila biak dan tur te, sawi dan tur ang chi te khang zawng zawng kha ka ngaihtuah thin a. Chuan YouTube atangin ka inzir nasa em em bawk a, YouTube lamah enge kan leader thenkhat kan team ami ni lo te pawh ni ang khang ho zawng zawng an story te kha ka en a ka ngaithla a, an tawngkam hman te, an thusawi dan kal hmang chi ang chi zawng zawng a te kha khang kha ka enge kha mi te kha ka hmang chhuak thin a nih chu. Ka hmang chhuak thin a tiang chuanin ka tia. Chuanin ih zahpui loh hi a ngai ka tia ka ka nunah chuan ka zahpui ngai lo a nih chu. Ih ka sawi leh duh pakhat chu i zahpui chhung chuan i hlawhtlinpui dawn lo tih hi chiang takin ka sawi ngam. Ih ka zahpui ngai lo. Ka status ah pawh ni sela mi hian ka ti a ni tih hi hre rawh se. Kan thil tih pawh min an hriat loh chuanin engtin nge kan hlawhtlin theih tehlul ang tih hi ka ngaihdan a nia. Chuvang chuanin status ah pawh kei chu ka hmang nasa ih min ning a nih chu. Nge ka thian tha te leh ka unau te chuanin i ninawm lutuk ih sumdawnna ringawt mai hi i status a min tia. Mahsela ka nui mai a, aw min mute mai ula, min en lo mai ula, ih min lo en lo mai rawh u hi ka tia fiamthu thauhin ih kan chhungkaw dinhmun te, ka nihna te ka dinhmun te hlawhtlin duh chu an ni an ni lo a, keimah ka nia. Chuvang chuan an ni chuanin kan chhungkaw dinhmun te, kan account pawisa awm zat te hi an ni chuan min hriatpui lo. Keimah in ka hria. Chuvang chuan ka tan ka thawk dawn a, an duh leh lo ning rawh se. I nakinah chuan i khi ka ti thin. Chuanin i hlawhtling theih lo ang. I hlawhtlin a harsa lutuk Vestige te zawng maw tih an tam tawh bawk si, member an tam tawh bawk si tih tawngkam te hi tun i tunah chuan ka tawng tawh lo. Ka tawng nasa nia i enge an sawi nasa lutuk mahse la tah chuanin mi dawi zep ka ni ka ti kha an mahni chu ka chhang let ngam lo mahse la ka rilru in ka thinlungah lo en rawh u ka ti i hlauthawng chung chungin lo en rawh u ka ti tunah chuanin chung ho zawng zawng chuanin a hlawhtlin theih lo alawm ti tu zawng zawng khanin nang chu i taima em a min ti leh daih tawh teimakna chu a ni teh meuh mai. Amaherawh chu rilru kha a lo pawimawh em em a ni chu. Tichuanin Diamond Director thleng tur chuanin 5% atanga kan zin kawng chu 5, 8, 12, 16, Bronze, Silver, Gold, Star, Diamond a ni a. Hemi inkarah hian harsatna hi a tam lutuk a nia. Harsatna hi tawk lo turah te min lo ngai ang tih hi ka hlau thin a nih chu. Awlsam deuha kai thei kai turah te hian min ngai ang tih ka hlau thin a, ka team te ngei pawh hian a changin lungte te a changin lunglian pui pui te hi ka pal ve nasa thin a nia. Tek thar ka kai dawn apiang hianin harsatna hi ka nei ve ziah a, mahse la sawi rem vek si lo te hi. Mahse la chuta ka ngaihtuahna lo awm chu buaina leh harsatna a awm hma loh chuan hlawhtlinna kalkawngah hian kan kal tak tak lo ka ti thin a nih chu. A chang chuanin zan khat te, darkar khat te hi chu ka stress ve tep zel, ka rilru kha hah ka chau ve tep zel. Mahsela i nutlingin thil ka ti tawh, ka hawi let thei tawh lo, ka kir leh thei tawh lo hrim hrim. Mi zawng zawng hriatin thil ka ti a, ka tlangau pui a, ka thil tih zawng zawng ka status hmangin i ka pho lang tawh. Chuvang chuan hawi kir leh thei ka ni lo tih rilru ka pu a, chu chuan chakna min pe thar leh thin a, ih chutiang chuanin ka thawk thin a nih chu. Pawisa awm lo tih te enge Lawngtlai lamah chuan hlawh lak loh hi a tam a nih chu. Khatiang ah te pawh khan a tirah chuan bul tanna hi ka nei mai bik lo a nia. Pawisa a ngai an tih te hi chu tih ve mai mai ka ti keimah chuan a chhan chu ka team te atang leh ka experience atang ngei pawhin cheng za sarih cheng za nga nei pawhin a duh tak tak tan chuanin bul a tan theih tih theih loh hi a awm lo a nih chu maw. Chuanin ih ka zir chhuah leh pakhat chu dawh theih hi a ngai em em a. Ka dawh thei ka inti, keimah pawh hian mak ka inti. A chhan chu kawng engkimah team te biak chungchangah pawh ni sela chuanin cheng sing khat hlawh tur pawhin dawh thei a ngai, sang khat hlawh tur pawhin dawh thei a ngai. Engkimah dawh thei hi ngai nia, dawh thei a ngaihzia hi ka sawi fiah thiam lo mai mai a, a ngai hi a ni deuh tawp mai. Chuan mahni indah zero hi ngai a, ih enge midangte tana malsawmna kan nihna hmanrua nih vangin a hniam bera kan awm a nih pawhin chungah chuan kei ka ni lawm tih rilru pu tan chuanin hlawhtlin hi a harsa ka tia hetah chuanin keimah hmuh ve danah leh ka experience atang chuan chuanin enge thil ka zuar thiam lo tih ang chi te hi a chang chuan ih enge keipawh ih Ka points ve tho kha ani nih chu. A chan chu keimah hi min thlahrung lutuk mi ka nia, mi va bel te ni maw, hei hi min dawr ve rawh tih anga thil han sawi te hi zak thin mi ka ni nih chu. Mahsela khatah tak khanin i enge ka zir chhuah pakhat chu hetah hianin thil hi va zuar tur kan ni lo a, ih tih hi ka hmu chhuak. An mamawh tak hi va kawh hmuh tur zawk an ni tih te hi ka hmu chhuak a. Ih chutiang ang zawng chuanin thil zawrh dan chungchangah pawh ni sela ka zir ve zel a. Engkimah hianin ka inzir a ni tawp mai a ni. Ka inzir nasa em em a, thiam hi ka tum a, mi aia ka thiam ngei ngei hi a ngai tih hi ka thupui a nia. Products chungchangah pawh ni sela kei chu group a an lo dah ka join tirin I support hi an rawn dah a ni chu a thatna hi maw kan leader te khanin upline te khanin an rawn dah tah khanin I support awmzia zawng zawng te I support enge hnathawh dan engkim mai kha ih ka sap tawng thiam zawng zawng nen ka va google a ka va ka va ti vek a chhan chu mi aia ka thiam lo chuan hemi hi champion pui hi ka tum nasa mai sia chuvang chuan ka champion dawn lo a ni tih ka hriat avangin ka inzir nasa em em a ih chuanin ih thil pakhat leh keimah experience atang chuan a hma lama ka sawi ang khanin thil hi ka ti ve zul a nih chu ih company hi ka join ve nasa a nih chu a chhan chu a chhan te hei hi hlawk lutuk hei hi ti rawh hemi hi ti rawh a ti hmasa sa an van nei tih zawng zawng hi join lo a ram pawh hi ka nei lo mahse la engmah hi ka champion pui ngai lem lo a mahse la vestige ka join chuanin ih ka champion pui ngei ngei ang thil ti ve zul a pakhat pawh champion pui theih loh ai chuanin pakhatah hian kan concentrate ang ka tia tupperware leh extra hi ka hmangaih hmasa ka tia ka duh em em a company hi ka zuar nasa a mahse la tupperware leh extra pawh tunah chuan mamawh lak nan bak ka hmang tawh ngai lo. Ka kalsan ngam, ka thlauh thla ngam. Chuanin ka nunah ka thil tih thin tam tak keimah ka concentration ka ngaihtuahna tibuai thei leh la peng thei thil hrim hrimah hianin ih enge ka in control em em bawk a. Zanah te hian tihian enge chhunah hun ka kan lo buai em em a, zanah hian tun hma Vestige ka join hma chuanin ih Korean film en te hi hmuhnawm ka ti em em thin a ni chu. Hmuhnawm ka tia ka ngaisang a nuam ka tia. Ka en veng veng thin a tikhanin ka ngaihtuahna kha a kal vel a tiang ka hlim ve em em thin a ni chu. Mahsela ih Vestige ka tih chang chuanin Korean film ka en tawh ngai lo hrim hrim. Ka en tawh ngai lo a, khami khanin ka concentration a tih buai dawn avangin ka thil tih ka chin than pawh kha ka ching tawh ngai lo. Ka bansan ngam a nih chu. Khang ang te te ho te te in ngaih in ngaihtuahna in rilru la peng thei ang chi kha chu eng nge ti ve lo ula, bansan ngam ula tih kha ih ka sawi tel duh bawk a nih chu. Chuanin ih enge hlawhtlin duh tak tak chuanin enge mahni pawh a hrehawmah pawh ni sela a nuamah pawh kan rilru hi kan tih pau kho a ngai tih kha ka sawi leh duh a. Chuanin kan kan focus naah hrim hrim chuanin enge kan ngaih pawimawhnaah chuanin result hi kan hmu ngei ngei a nia ih a lo lang vut vut lo mahsela a rawn thleng ngei ngei tih kha ka sawi leh duh bawk a nih chu. Chuanin ka nun hi an thlak danglam nasa lutuk a, Justice avang hian kawng tinrengah tawngkam a hman chungchangah te hei mi hma a thusawi ang chi te pawh ni sela tun hma chuanin ka sawi ngai lo. Mahsela heng zawng zawng te pawh hi ka inzir vek. Cheng sing ruk hlawh tur chuan mi hma a thusawi te sawi thiam ve te hi lo ngai a nia, ih chu chu zir ve ngai. Ka thiam ve lo ang, ka tih chi ni ve lo ang in tih chhung chuan in thiam in thiam dawn lo hrim hrim. Ka ti ve ang, ka try ve ang, ka tum ve reng reng ang. Mi pawhin an theih chu engatinge ka theih ve lo ang tih rilru hi pu ve thin, pu ula tih hi ka duh a. Ka beidawng ve thin a, ka chau ve em em thin a, taksa leh rilru ah te pawh. Mahsela chu tak chu a game dik tak intanna a ni tih ka hriat avangin ih ka chau hlen ngai lo. Ih ka team a mi pakhat, ka director te zinga mi pakhat hianin Ka join September thla ah ka join a, October thla tawp lampangah min rawn join ve a nih chu. Chu chuanin Uachhante engte i chau ve ngai lo mi, engtinge engtinge ti hianin i awm reng theih min ti a nih chu. Ka awm reng kha ka lo in hre lo hrim hrim keimah chuan chau ve theih loh ah khan in ngai. Mahsela Bawihte ih chutiang a ni hleinem ka chau ve thin reng. Mahsela ih chau ngai lo angin ka awm a chu chuan chakna keimah min rawn pe thar leh thin alawm. Ka peih lo pawhin ka ti hram hram thin. Mi biak te pawh ni se, product status te pawh ni se, thil hrim hrim ka hmasawnna tur leh ka thatna tur kawngah chuanin ka peih lo, ka chau ka ti ngai lo hrim hrim. A chhan chu heta tanga ka duh chu ka hria, hlawhtlin ka duh. Hlawhtlin ka duh chuan a man ka pek a ngai tih hi ka inhre chiang a, chuvang chuanin a man pe turin keimah hi ka in enge ka inbuatsaih a, ka ti thin a ni ka tih ni chu. Chuanin ka team te hi chuan an hre chiang a. Ka fate an ṭah lai pawh an nuar lai pawhin ni sela chuan phone ka biak reng reng hian ka fate hi min be ngai lo hi ka phone biak velah hian min rawn be chhen a zawhna hi tam thei lutuk a mahse la chungah pawh chuan ka buai ka ti ngai lo min rawn biak reng rengin Uachhante i buai em i hman lo em min tih pawhin aih buai lo e buai lo e ka ti ka buai pawhin chumi ka rawn sawi duhna chhan chu hun ka inpe phal tlat Hun ka inpe phal, ka ngaihtuahna zawng zawng hi ka pe phal a, ka buai ka ti phal ngai lo hrim hrim Vestige avang chuan. Mahse la chu chuanin rah tha a chhuah zia hi vawiin nia ka hmu a, ka lawm em em a ni. Chuanin thil pakhat Vestige atanga hemi ka tih atanga ka zir chhuah leh pakhat chu ui min lo hrethiam ula zanin chu. Ka ziah tawh nasa kha ka lo ka lo ring deuh a ih zanina ka chah duh chu chu a chak ber in ni lo mai thei a thiam ber pawh in ni lo mai thei ih eng nge a fing lo ber a mawl ber pawh ina ka tih ve theih a nia ih kei aia chak tha leh kei aia fel eng nge kei aia dai eng nge dai dar zau zawk hi in nih ka ring vek a ih chuvang chuan kei pawhin a ka theih chu nangni pawhin a in nangni pawhin in thei tih hi ih zaninah ka lo sawi duh a chuanin vawi tam tak hi ka fail ve fo ania aw tih dik loh chan hi ka ngah ania ih mahse la tah chuanin ih ka tih dik lohna zawnah khanin a lehpekah chuanin ka ti dik a keimah pawh ka confi zawk thin a ni chu chuvang chuan tih dik loh te ih eng nge tihsual hlau suh u in tih dik lohna khan nangmahni khan in inzir zawk dawn a chuanin khawvelah hian keimah ngaihdanah chuanin lucky hi awm lo ka tih a nih chu chhan chu ih lucky hi awm lo keimah keimah experience atang chuanin mi lucky kan tih te mi lucky nia ka ngaih te chu mi tei rei peih te maw beidawng ve duh ngai lo te a harsatna hmunah pawh ti chang chang te hianin malsawmna an dawng a an enge lucky kha an lo pai mai kha a lo ni thin a nih chu chuvang chuanin ih enge mi zawng zawng hi hlawhtlinna hi mi zawng zawng ta a ni lo a nia. a tei rei peih te, a tum tak tak te tan chauh hlawhtlin na hi nia. Hetia hlawh ka post thin hianin ih eng nge an lo comment thin a, i van hlawh tam tawh bik em em, engtin nge hetiang hi hlawh bik ka tia ka han sawi hianin aa ka peih leh lo, ka ti leh lo mai ang kha an ti thin a nih chu. Mahse la nangni chu zanin a lo lut zawng zawng hi chu khatiang ang kha ni ve se aw. Tunah bul i chan lo chuanin naktukah pawh bul i chan dawn lo nia. Ka join tir khanin ka la chhang che em mai ti ila chuan tun dinhmun hi ka thleng lo ang. Hun i enge kan duhna hmunah chuanin engkim mai hi a insiam rem dan hi a lo awm vek a. Chuvang chuanin a tha ber, a chak ber, a chhang chak ber ni lo mah ula i Pathian hianin in ta tur te, kan ta tur te hi chu a lo dah reng a. Tumah in min chhuhsak thei lo a, chuvang chuanin theih tawp lo chhuah ula, chuanin i keimahina ka experience atanga tha ka tih leh em em chu leader te upline te connect tam hi a pawimawh em em a nih chu, ka connect tam a kei chu ka zawt tam a i ka ti buai ngun a, marawh chu khatah khanin i enge hlawkna nasa tak kha keimah khanin ka chang a, ka han chauh deuh chan pawh hianin enge kan upline te kan leader te tikhanin ka han bia a, chakna te hi kan inpe tawn thin a nih chu. Chuanin ih vestige nawm lehna pakhat em em chu ka tana ka thawh nasat poh leh midangin malsawmna an chang, ka team ten malsawmna an chang chu te chu a lo Pathian thu lutuk hi lo nia, midang te tana malsawmna nihna hmun a nia, hei hi sumdawnna ringawt a ni lo a nia, midang te na te pawh theih tawp lo chhuah ula mi angin ani angin lo chak vut vutin lo chhang vut vut lo mah la i hun a chhuah hunah chuanin i hun hi a la chhuak ngei ngei dawn a nia. Chuvang chuanin i hun chhuah hun hi a la awm dawn a, chumi hunah chuan Pathian malsawm dawng tlak lo hianin keimahni hi kan awm leh thin. I ka ngaihtuah danah chuanin i Pathian hian malsawm hi min duh vek hianin ka hria a, amaherawh chu a kalkawngah hian kan lo awm lo thin. Thlali em pawh kan tang mar peih lo, kum khat em pawh kan tang mar peih lo, engtin nge malsawmtu hian mal min sawm thei teh lul ang ka ti thin a nih chu. Chuvang chuanin ani hi chu a ti chang chang a, a tih chang chang man chu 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 mal ka sawm ngei dawn a ni tih chung lam hianin a hriat theihna turin rinawmna a ngai a nih chu. Rinawmna kawng engkimah a ngai. Rinawm takin lo thawk ula, tah chuanin Pathianin mal a sawm zel ang cheu a. Pathian hnenah hlauhna la downline tur te, team tur te hi ka dil nasa em em a, keimah aia chak tha ka ti, khatiang khan ka dil. Dil lo tur, thlen lo tur hi engmah a awm lo a nia. Lo thlen ula, lo ti ve zel ula. Kei pawhin a ka hlawh thei chu nangni hianin in hlawh thei tih ka chiang lutuk. Chuvang chuanin i theihtawp kan chhuang a, team te pawh team kher lo te pawh harsatna emaw zawh duh te emaw eng emaw in neih chuanin min lo zawt zel ula tih kha ka sawi duh bawk a. Tawp berah chuanin lawmthu ka sawi duh a, heti ang dinhmun ka thlen theihna hmasa berah Pathian a ni a, a dawtah chuanin ka team te an nia, ka team te hi khawvela team tha ber mai an nia. An tha em em ringawt mai ni, kan in hmangaih, kan in lungrual heng zawng zawng te pawh hi enge a hlu lutuk a, Pathian min pek a nia, Nutluangi te chuanin ka team a thenkhat, ka team ah hian doctor te pawh an awm a nih chu, aw kei engtin nge ka sawi ang, ih nu mawl lutuk, nu simple lutuk Kan rual pawh pawl lo hianin ka team ah hian doctor an awm te hi ka ring ngai lo. Ka team ah hian officer an awm ka ring ngai lo. Head of department ka team ah te pawh hian an awm a nih chu Lawngtaia head of department te pawh hi hetiang te hi ka team ah hian an la awm ang tih hi ka ring ngai lo reng reng ka join tirh khan. Mahse maw Lalpan ka tan a lo dah tlat. A kalkawngah ka awm a, ka rinawm a, ka awm reng a, a mak lutuk midang kal thlengin engtin tin emaw a rawn awm zel a nia. Chuvang chuan i team ah khan tute nge la awm dawn tih i hre miah lo. Mahsela i rinawmna nen, teimakna nen theih tawp lo chu in lo awm la tah chuanin i ta tur hi chu an awm ngei dawn a ni tih he ka sawi duh a. Chuanin kan mentor te Sir Dinpuanga te, Sir Rm-a te, Sir Duhsanga te, Sir Chhuana te ka lawm em em inchungah hianin nangmahni vangin chona phurna hi ka ngah thin em em a. E leh lawk pakhat hi lo sawi tur hi ka ngah thin minute sawm a ral tawh ngem aw i min inspire duh pakhat ka lo sawi anga ka join tir khanin i Instagram lamah hianin i Moshe hianin group kan nei a ni chu maw group kan nei kha ka lo follow ve vek ula kei chu ka follow kim vek a ni chu ka join tir khan kan sar te zawng zawng pawh hian min follow back hmaah hianin ka follow vek an zavai hianin enge an tih engtin nge an tih thin an story enge an chanchin enge tih hi ka va chhui chhuak vek i ka va chhui chhuak vek a i tiang khan youtube lamah pawh ni se an training zawng zawng hi chutah chuanin i Moshe lama Instagram a an thil post pakhat Sir Jonah ania i tlangval ania i chu chuanin team engzat nge kha aw ka chiang tawh lo chumi chu a zawng a chutah chuan an duh lo char char a a tawpah mi pakhatin a duh dan chanchin kha a story an an ziakna kha ka hmuh ni chu chutah chuan chona hi min pe nasa lutuk Anni tlangval maiin an zak lo a an ti a, mi zawng zawngin a mi eng emaw zatin a an hnawl tawh hnuah pawh an la ti chang chang a nia. Kei engatinge hmeichhia zawk nu ka nia, fate ka nei a, kan hma lampang kan future ka fate ka chhungkaw tana ka thawh anga engvangin nge ka zah ang tih mai mai a. Ka ti ni chu ka rilru in ni chu khami khan chauhna min pe nasa em em a, hei kan sar te ho pawh hian kan fate rual, kan naute, kan naute rual ina hetiang anga an han thawk ka hmuh te hianin thawk lo thei lo hianin enge min pam ka ti mai keimah hian pam tu awm a nih chu. Chuvang chuanin zaninah an chungah ka lawm em em a, Lalpana let tam takin malsawm sela, zanina lo lu zawng zawng pawh theihtawp lo chhuah ula beidawng loin a harsat ber laiah pawh lo ti chang chang ula, lo inham tang chang chang ula, tah chuan i malsawmna in dawng zel ang. In zavaiin Lalpan malsawm vek zir rawh se, ka lawm em em e. Yes, Ma'am a Chhantei a a van lawmawm em. A sawi tha dap dap hle mai tiraw. Chuanin aw kha a thawnthu atang khanin zirlai ringawt pawh kha point eng emaw zat kha chhar tur a awm a, a sawi tha ka ti em em a ni, keimah pawn chuvang chuan kan hlawkpui theuhin ka ring a, khatah khanin kan lo sawi lawk duh a chu mahniah pawh ka sawi tawh a, nunah hian kan thil zir atang hma kan sawn lo a, kan thil zir kan hman chhuah atang hma kan sawn a ni. Chuvang chuan mem a chhan teina a sawi ang kha engzat nge kan apply theih? Kan apply theih chu thuhran ni sela, aw, enge niang practical taka kan nitin nuna kan apply nghal thei lo a nih pawn action a kan tihchhuah theih tha ber chu lo vawn mai ni loin kan hriat ang ang kan team te hrilh chhawn ve leh enteh nizanah testimony ah chutiang chu an sawi a maw? Chumi chu an ti a, chumi chu an sawi a. Khatiang anga mi kan lo share a, kan lo zirtir chhawn ve leh khan keimahni ah hianin chianna thuah hnih ka ti mai a, aw a rawn thleng thin a ni. Chuvang chuan local ro tam thei ang ber kan thil ngaihthlak te kan hmang chhuak zel ang. Umm, a lawmawm hle mai mena Mema Chhantei, aw kan lawm lutuk a ni tih kha kan lo sawi duh a. Chuanin next a kan koh chhuah leh tur hi aw Kolasib tlangval a ni a, aw ani hi enge ni ang ka sawi thiam dan ber chuanin word hnih eng ti mai la aw i tawngkam khatin aw amah hi sawi fiah rawh ti ta sela keimah chuanin i tei rei peih ka ti ang. A chhan chu Vestige hi 2021 ah ka join a kum tawp lamah. Ka join hnu rei lo te ka tih hmasak pawl langah khan a presentation hi keimah ngeiin ka pe a ni. Chutah chuanin a rawn ti atang khan kum eng emaw zat kha hlawh nei loin a thawk ngat ngat mai a ni. Maw? A thawk ngat ngat tawp mai a ni. Mahse le an sawi thin ang deuh a nia, beidawng loa lo invuan tang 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 te chuanin inpawh chhoh hun an nei nge nge thin an tih angin aw Sir Sardin Tluanga aw kan koh chhuah tur hi a ni a. Chuvang chuanin a story a inspiring dawnin ka hria a ni keimah chuanin maw ka ngaithla tawh a, a inspiring ka tia i Thleng hianin thalai tam tak fuih nan pawn a hman tlak ka ti a, thalai mai ni lo aw, eng nge eng inchhung nu a ni emaw inchhung pa thlengin chuvang chuanin a story a ngaihnawm dawn a, kan theih tawp chhuahin aw kan lo ngaithla leh dawn a ni. Le chat box lamah khanin aw welcome Sardin Tluanga tih khanin han type leh vek ila Sardin Tluanga kha lo welcome ila tiraw chuanin aw ani kha kan spotlight anga hun kan hlan nghal dawn a nia. Ale. Ka tawng hriat thei maw tikhan? Ka tawng hriat thei maw? A ale, a lo awm e. A hmasa in ei vawiin zan inah testimony sawi thei tura hrisel ami petu Pathian chungah lawmthu ka sawi hmasa ber duh a. Tin, kan upline Sir Duhsanga te, kan mentor Sir Chhuna te, kan upline Sir Rammawia te A bikin kan ka team zawng zawng te inchungah lawmthu ka sawi duh a, hetiang dinhmuna ka din theih chhan chu kan thawhhona that vang leh aw kan upline kan mentor tena min puihna avanga tun dinhmun thleng thei ka ni tih ka hriat hian ka lawm hle mai a, an chungah pawh lawmthu ka sawi hmasa a ni. Chuan tihian bul kan tan nghal mai anga tun dinhmun ka thlen theihna tura ka zin kawngah kha ka rawn sawi deuh zung zung anga hmasa berah chuan class 11 leh 12 ka nih khan I business company hrim hrim hi ka ka hre ngai lo a ni, ka hmel hriat ngai lo a nih chu. Tah tak chuan eh kan eh Paul Sawmpani kan zir zo a, BA ka kal chhunzawm ta. BA ka kal chhunzawm ka eh last year ah khan ka chhuah dawn kum ah khan eh Magnesa leh Oriflame mi rawn kal a ni college ah. Mi rawn hrilh fiah a, engmah ka man lo hei company hrim hrim hi ka hre lo a nih chu. Enge niang miin product an zuar a, perfume te chu min zawrh ve mai ka lo lei ve thin mahse company enge khatiang kha ka lo ngaihtuah ngai miah lo ta, chu chu ka lo enge ka lo ben khawn lo a nih chu. College ka in graduate a tikhan enge niang ka inhlawh ve a nih chu maw college ka graduate hnu khan biakin ah khian hna kan thawk ta kan vengah hian tah tak chuan mi pakhat ka bulah a lo thawk ve a aw chu chu Sir RM a ni ta. Ani hian Vestige company tih pawh a sawi chuang lo. He thianpa hei company hi ka join ve a, lo hmelhriat ve ta che, lo join ve lai tiin mi rawn sawm a ni. Eng atan mah ka ngai chuang lo, ka ngaithla liam vel mai mai. Aw eng atan mah ka ngai lo, a chan chu college atang tawh khan eng atan mah ka ngai ngai miah lo a nih chu. Khatiang hian sawm tak zelah chuan Ka ning ve deuh leh vekhat chu ni e ka lo chuan veng kha ti deuh tawp a nih chu maw? Tikhan i hei zainah hian kan vengah hian LTS an ti mai tah chuan business chungchang suifehna hun awm dawn a lo kal ve ta che min ti ta. A ti kim tu ah ka va kal ve mai mai nge kan ti ta, ka va kal ve mai mai a nih chu. Join tum pawh ka ni chuang lo ka va kal ve a, hei kan kan mentor sa duh changah hian LTS lo pe reng kha lo ni a, Ka ngaithla ve a, tawp thleng ka ngaithla a, ka hrethiam chuang lo. Zawhna chu ka zawt ve a, mahse ka chuan nghal chuang lo nih chu maw ka haw a, a tukah hna ka thawk leh a biakin ah. Sir Aram nen hian ka inhmu a lo thawk kan thawk dun ve reng a nih chu. Tah chuan min sawm leh ta a ni. Enge a ni maw ka ti ka join ta a. Tikhan ka join tawh hnu pawh khan engmah ka ti vak lo, ka join ve mai mai kha ni deuh tawp a, ti tak tak pawh ka tum chuang lo a nih chu. A chhan chu keimah khan company tuina ka nei miah lo ta tir chuan engmah kha ka hre chiang lo, ka join ta tawp ta. Tiang chuan hun a lo kal zel a, consistency tih te tir ve rawh min type sa reng mai min hrilh fiah a. Mahse tih pawh ka tum chuang lo tikhan hun a kal zel a, tih en pawn ka en lo a nih chu maw. Chhan chu ka join ve tawp a, ka tiang kha tih pawh ka duh chuang lo, product pawh ka hmang chuang lo. Amaherawhchu product te kan hmang a tih khan Sarema khan mi an hrilh fiah hnuah khan consistency 100 PV hi ti ve turin ka inbuatsaih a nih chu. Zan khat chu kan vengah hian ka kal kual ta a, aw kan vengah customer ka ka hmelhriat tha te, ka thian tha te leh kan u leh nau te aniang chu i catalog book ka keng chhuak ta, product order ka va la ve char char ta tih khan a tukah order ka hmu teuh ta, chuti chuan eng eng ei person kan tih mai a kha, aw ka kai ve ta a nih chu. Chu a tir chuan ka tih tir chuan eng atan mah ka ngai lo, aw eng nge nia product pawh hman ka tum lo, mahse min hrilhfiah tak zelah chuan ka man chho ve zel a, tiang khan product te ka share a kan veng chhungah chu pawisa ka nei miah lo engmah, aw inhlawh ve mai ka nia college ka graduate hnu khan, mahse pawisa ka nei lo chung pawn order ka an zawng teng ka ti, ai tlangval tan chuan maw product zawrh te zahthlak deuh mai nia, nang chu nu in nia then chu in tan a awlsam maithei. Kei chu thalai ka nia, erawh college ah inti eng emaw tawkin kan kal ve a, kan chhuak a, product zawrh leh daih chu eng nge niang a zahthlak ve ni chu. Aw, hriat chian lo chuan tirah chuan mahse kan ti ve tawp a ni, zan khat chu ka chhuak a tih khan product ka share a, order pawh ka hmu teuh, mahse pawisa ka nei chung lo, order ka hmuh hnu pawh khan ka chhungte pawisa tlem azawng ka puk a, chuan ka thiante pawisa ka puk a, aw hetah i Diakon ah khian stock pawhin a awm a nih chu, tah chuan ka la ve tawp a nih chu, eng nge CNC consistency ka maw? Tiang chuan ka ti chho a, eight percent te kan kai chho a, aw, tiang chuan team kan thang chho ve zel a, ka hre chiang chho ve zel a nih chu. Chuan chutah pawh chutah tak pawh chuan ka la ti tak tak chuang lo nih chu, hei Sir Arema te, Sir Duhsanga te chuan min follow ve zeuh zeuh, Sir Duhsanga tak pawh chuan min follow ngai lo a chhan chu kan la inhre mum lo a nih chu. Sir Arema hian hnathawhna hmunah ka inhmuh zel avang hian min hrilh ta, tiang chuan ka ti chho ve zel a, Pathian zarah I Kawlsip-ah team kan nei chho ta a, aw, tiang thalai team a nih chu. Hetah Kawlsip veng tharah khian team kan nei chho a, a hming chu Sar Hruai zel a ni ta. Bul kan tanpui tih eng enge kan thang chho ve zel a nih chu. Vawikhat chu eng nge niang director hi ka kai ve dawn a, aw, chumi hma chu kan sawi anga assistant director ka kai dawn khan Ni khat chiah hun ka nei tawh a nih chu. Tah chuan point zaruk ka la mamawh ta, ka la hre reng. Sir, a rem a mi rawn call a ni. Vawiin chu chhuak ila min ti a, ni e ka ti kan chhuak a, scooty eng ka nei lai hi ni ta. Ni lengin kan chhuak ta. Hetah hmar vengah hian beidawng tawkin aw Didi restaurant bulah kan ding tawp a nih chu, ka la hre reng a, ka mitthla pawh la lang reng. Tah chuan Sir a rem a hian Sir chhunah phone ta, e hei, tih dan ngaihtuah teh ang u ti ta. Sir chhunah hian order ka hmu e a ti a, Tel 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 hi case khat a lo hmu a nih chu. Hei i ka lo tanpui veng che min ti ang aw. Tiang chuan order te kha an zawng kual a tiang khan ti chho tak tak kha chu eh tlai dar nga nih meuh kha chuan point zaruk kha ka nei ve tawp a nih chu. Chuta ka hriat chian deuh chu mi na tum tak tak chuan kawng a lo awm tih hi chiangin ka hria. Ngaihtuah teu ni khat chhungin point zaruk hmuh chu hau tak ve deuh a nia. Mahse ka beidawng lo kan up ka upline nen kan chhuak a nilengin aw tiang khan stock point ah dar lia kan let leh a dar nga lo nih meuh chuan 12 percent assistant director ka kai daih. Enge chhan ka tih chu ka hre bik lo, mahse ka tum em avangin ka kai ve tawp. I tum na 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 chuan a theih loh hi awm miah lo tih kha ka lo sawi lang zeuh dawn a ni. Aw, chuan kan thang chho ve zel a, team pawh a lo lian ve zel a, director ka qualify dawn chiah khan, ka qualify dawn chiah khan ka hnuai mi chiah Sir Hruaizela hi, aw, ka thawhpui hmasa ber a nih chu. Ani hi rawn qualify ve ta hlauh mai a, kei kha ka side a chhe sia, team ka la nei chhe bawk sia, line khatah team ka nei that deuh tawp a nih chu. Cheng sing ka hlawh ve dawn e ka tiin ka lo lawm ve tawh teh reng nen a last day ah khan ka team pakhat kha rawn qualify ta hlauh mai a, enge nen cheng ka siam lo nih chu cheng sawm lek ka hlawh a, mahse ka team ami khan cheng sang sarih leh zanga rawn hlawh nih chu e a pawi lo ka team in a hlawh chuan a tha e ka ti ta a ni. Chu chuta ka rilru lo awm chu Kei khan cheng sing ka hlawh ve tawh dawn e, ka thawh rim rah ka seng ve tan dawn e ka ti lai mek khan ka team ka hnuai mi chiah khan a rawn hlawh, a rawn qualify zawk ta sia, keiin ka side ka qualify hman tawh si lo a, no, ka qualify loh ringawt a niang pawisa enge niang hlawh ka nei lo a nih chu, e a tha lo ka lawm lutuk tho a nih chu ka team in a hlawh avang khan tiangkhan kan enge niang kan inbai chho leh a team te pawh tiangkhan kan invite invitation ah kan tang char char a tiang chuan enge niang hun kha a duh rei ve a nih chu. Tah tak chuan ka team ka thawhpui nghet em em a ka ngaih te khan aw vui leh khatah enge niang boruak enge lo thleng ka hre lo a min bansan a nih chu. Hetah ka team hnuai mi chi ka director pakhat khan min bansan a, a team leh chhawng te khan min bansan a chu a rualin. Director pali min bansan a nih chu. Eh, enge niang, ka rilru kha chu a hnual ve lek lek a nih chu. A chan chu hlawh ka nei lo a, hlawh ka nei lo hnuah khan a tha e ka ti ka rilru ka siam lem a, ka bei leh a, chuan ka ti chho leh kha ka team te min bansan leh a nih chu. A rilru chu a na ve duh khawp mai, a chan chu thahnem ngai taka ka thawhpui te khan min bansan leh a, tiang khan director pali meuh min bansan chu a na ve khawp mai rilru chu, mahse ka hnual chuang lo a nih chu. Tiang chuan ka kal chho leh a, kum khat tawp kha aw ka sawi sual ka ring lo a, kum khat tawp kha hlawh ka nei lo a nih chu, che ka siam lo tawp, cheng zahnih cheng cheng zathum te chu ka siam ve reng e, eng nge product ka la a tiang khan ka che ve reng avangin, mahse hlawh pangai tak ka nei lo, kum khat dawn kha ka kal ve char char. I nge nia a chang chuan ban te pawh ka duh ve thin a rilru chuan mahse keimah hian tumna tak tak ka nei tawh avangin maw i nge niang tumna ka nei a e ka tunah hian thang lo mai la hlawh nei lo mai la ka kal zel tho ang maw ka upline a awm a ka mentor a awm a an ni min pui reng tho alawm erawh team chu tha lo mahse midang an awm leh tho alawm nitin aw rai an awm alawm te ka tia maw nitin enge niang piang chhuak an awm nitin mihring an pung zel Chuvang chuan tuna ka team neih sai awm lo mah sela, rawn la awm turah hian awm zel dawn. Khawvel a awm chhung chuan mihring kan pung tial tial dawn. Aw, khatiang kha ka ngaihtuah hnuah khan enge ti mai ang ka ti chho zel a nih chu. Tiang chuan chu ka sawi ang khan hlawh nei tura ka inngaihtuah hnuah khan ka nei lo leh a, kan kal leh a, aw ka thang chho zel dawn maw ka tih lai khan ka team te min bansan leh a nih chu. Tiang khawp chuan keimah khan eng emaw neuh deuh kha a tam khawp mai, kohhranah ka lo buai bawk a tiang khan a chang chuan ka reh deuh vang vang a mahse hei ka ti reng tho a nih chu. Sir Ram phei chuan hun i inpe thiam i inpe thiam lo van tha ve aw tih min ti thin ta, kohhranah ka lo buai bawk sia. Mahse kum 20 leh 23 chho 24 velah khan ti mai ang aw, tah chuan enge pangngai takin Pathian zarah team ka lo nei chho ve a, Sakawrdai te kan zin a tiang khan aw Khawzawlah te team te kan nei a, aw eng eng Lawngtlai te pawh nen chu. Tiang chuan team ka lo nei chho a, Pathian zarah ka rin phak bak kha aw 2023 eh November thla khan cheng si nga ka lo hlawh ve ka lo hlawh ve nih chu aw eh ni lo sorry sorry 2023 eh March thla khan sing khat ka lo hlawh tan a chuan 2024 kum tir khan si nga ka lo hlawh tan bawk a tiang chuan Pathian zarah heta ka ka nge nang ka bul tan tir lai a ka team te min bansan lai pawh ka tih hram hram na Tih hram hramna rah kha Pathian zarah ka hmu zel ta a ni. Tun ti hmunah chuan hei Pathian kan inhriang a, ni nizan pawh kan promote tawh a, cheng sing riat lai ka lo hlawh ve ta a, a mak bawk a ti nih chu ka lawm khawp mai a, chan chu ka bul tan laia ka re thei ve nih chu hlawh kha kum khat chhung tawp ka nei lo a, ka chhungten pressure min pe hlawh i neih mumal si lo a, a ti ta a ni. Ka pa ka nui rawn sawi chhuak ta hlawlh mai a, hna te zawng la tha lo maw min ti ta. E nu hei ka ti laklawh tawh a, Vestige ti min fiam tawh a, zahthlak ve tawh a, ka tih ve zel loh chuan a zahthlak tawh asin te ka ti a. Chuan pakhat leh chu kan kohhranah hian ka kan ka leader pui awm ve nih chu hmeichhia, a hming chu ka sawi lo ang a, ani hian cheng sing ka ta rawn hlawh khan kan hre ve vek sia ka nu leh pa te khan an hre ve vek sia, ani khian cheng sing ka ta hlawh tawh i la hlawh ve dawn lo tina mi leh an ti zeuh a tih khan rilru kha a hreawm a nih chu, chhungkuain chhungte atangin pressure an ti tawh sia, kei inhlawh ka nei thei si lo a, Chang chuan ban daih a thil dang tih daih kha chu chak awm ve thin khawp mai. Aw, a chan chu kan kohhran mi ngei ka thawhpui pakhatin aw, chu chuan hlawh lo nei tawh bawk si, keiin ka nei ve si lo kha, kum khat chhung tawp kha a rei ve nih chu chhungte tan chuan chhungte innghan a ni dawn nih phei chuan ai ti mai ang, an rilru ka hriat thiam pur tuk a nih chu. Mahse miin Vestige pa te min tia maw product i va zuar thiam ve te min tia min fiam nasa a nih chu. Hetia ka bansan leh mai mai chuan VCC ka ti mualpho mai mai maw? Keimah pawh ka inti mualpho a, chuai chuan ka ti hram hram ang. Eng pawh thleng rawh se ka bei ang ka ti ta. Ka nu leh pa paw'n min eng pressure chu min pe na khawp mai a, a chhan chu college kan graduate avang khan hna te min beisei pui ta a ni. Chutiang chu thil a boruak kha ka tawng hnem ve a ni chu keimah ro ro ah chuan. Hei midang tam tak chu min hriatthiam pui lo mai thei, a chhan chu sawi ang khan ka thian MA kal tam tak te paw'n eng nge i an tawh a, hlawh te nei tawh em? Hei zawh satliah ni lo, in deuh sawhna kha tel thin nih chu, in zawh dan kha deuh sawh zawhna kha tel thin ta. Pakhat Nunpuia ka thianpa Kawnpui mi phei chu a boral tawh a, a hming ka sawi kher lo ang a, i ka sawm thin nih chu. I vawikhat chu eng nge niang, i hlawh min lo hmuh ve teh a tia, Ka hlawh kha hmuh turin hlawh ka nei bawk si lo a, ka upline te hlawh hi ka up eng nge niang, hei inhrianga Sir Biakhlua awm lai kha kan sawi lawk ang a, Sir Biakhlua te site lampang hetah Sir Mika tih te an tam mai kha tiang ho hlawh kha an promote chuai chuai a, vawikhat phei chu Kolosip a an tih tir lai tha laiin a boruak an siam tak tak lai khan Sir Duhsanga, Sir Chhuana eh. Tinge Sir PC-a te ho te hlawh chhuah zanah hian aw chek chhuah zan a nih chu an awm khawm a, chutah chuan chek a lo chhuak a, video an cover ta a ni. An hlawh tha deuh nge niang an an lawm khawp mai a, group a rawn post a rawn post ka hmu a ni. Ka chak ve khawp mai ka rual kha ka awt ve a nih chu. Chuan vawikhat leh chu Sir Duhsanga in luahna Aizawlah khian Sir Nunpuia'n cheng singa hlawh tirh khan an cover bawk a, an awm thup a, Sir Jonah tih te Sir Ramranga an tam mai. Tah chuan Sir Nunpuia'n cheng singa chuang a rawn hlawh khan Aw, a rawn promote leh nih chu an lawm khawp mai, an lam nasa in ka hria tah khan, kei khan hlawh ka la nei lo tah pawh chuan ka rilru chu an na ve dawn dawn in ka hria hei ka ti ve nasa mahse hlawh ka nei lo a, mahse e pawi lo, ka thian te pawh an hlawh thei chu enge ka theih lo bik ang ka ti ta a ni, tin ka kal ve zel a tiang chuan hun kha ka duh rei ve tawp a nih chu, umm chutiang chuan hun tam tak ka lo khawh ral ve a, a pakhat ah chuan ka thiam lo ve bawk a awm a, ei ka active ve tho rualin ka rilru ka lo pet lo tawk thin lai te pawh a awm thin a, mahse chutah tak chuan keimahina Ka duh ber chu ka rinawmna rah tunah hian ka seng mek ka ti lo thei lo a ni. Ka upline te min pui nasa, ka team te vang pawh a ni. Chutih rual chuan keimah hian theihtawp ka chhuahna rah tunah hian ka seng mek a. Ka sawi ang khan ka chhungte chuan hna te zawng la min ti thin a, mahse Vestis ka ti ta sa sa nih chuan mite min rin theih nan ka bansan leh nih chuan min min ring tawh dawn lo, min nuih zat mai mai dawn. Chuvang chuan ka tih tlang a ngai ka ti a, tun thlengin aw nu leh pa te thu pawh hre lo derin aw ka ti ta a ni. Tun dinhmunah Pathian zarah cheng singriat chuang ka lo hlawh ve ta a, mi tam tak chuan min fiam ngam tawh lo, min rawn zawt chiang tawh zawk a nih chu. Enge, aw enge in thil tih kha min lo hrilh ve teh an ti an ti hial zawk a nih chu. Chutiang khawp chuan e ka journey hi a nge nen hai thil tam tak ka lo tawng ve tawh a, keimahna ka chah duh a tawp nan chuan aw hun tawp ka lo hneih tawng a, umm a tawpna ka ka sawi duh chu ka tuna zaina rawn join zawng zawng te inhriat tura ka duh ber a chu rinawmna leh huaisenna Teimakna leh tih hram hramna nei ula ka duh a ni. Aw, mi tam takin an ring dawn lo che u, mi tam takin an lui zat dawn che u, mi tam takin an fiam vel dawn che u, product zuar thin te an ti dawn che u. Mahse tah chuan maw eng atan mah ngai duh su, a sawisel a tu apiang te hian maw min chawm dawn lo, hlawp min pe dawn lo, min sawisel vel, min sawisel vel mai mai rawh se, a pawi lo. Mahse, enge kan tih tur kan tih chuan keini chuan kan tih turah kan chiang ang. Aw, kan ti char char ang, kan kawng kan hria ang, kan goal ah kan chiang ang. Enge Vestige i chuan chhan? Chhan nei rawh, i upline vang a ni em? A rei dawn lo. I team vang a ni em? A rei dawn lo. Nangmah vang leh i chhungkaw vang. Aw, i tumah chiang la, tah chuan nangmah khan a nawr char char ang che. Harsatna lo thleng a nih pawn ti hram hram rawh. Umm, product i lo zuar thei lo emaw, maw team i lo nei chhia a nih pawn i team te lo bang leh a nih pawn a pawi lo, hnual ve rawh, hnual ngei ngei tur, mahse bang suh, maw, paih lo san suh ti hram hram rawh. Chu chu kei ka ngaih pawimawh ber a nih chu. A chan chu keimahni ka chiang tawh rap thlak a, aw ti teh ang, engkim mai hi ka lo tuar ve nasa tawh a, tah tak chuan rinawm takin ti la, aw, taima takin thawk la, harsatna lo thlen lai pawhin beidawng mai loin ti hram hram rawh. Hlawh i nei nghal lo mai thei, i thawhpui ten hlawh an lo nei tawh mai thei, i thawhpui ten cheng si nga cheng nuai khat cheng si lin hlawh tawh mai thei, i la nei ve lo pawh ni mai thei, a pawi lo ti hram hram rawh, i la nei ve dawn, i la hlawh ve dawn. Chumi hun chu i nghak thleng thei nih chuan malsawmna in a lo hmuak dawn che. Aw, chuvang chuan tawp nan tak tak zen lo lut zawng zawng te hi tihchhan mumal tak nei rawh u. Aw, tihchhan mumal tak nei ula, beidawn ai chuan beihnawnna thlang fo ro tih kha a tawp nan ka chah cheu ni. Aw, ka lawm e. Aw, Sardin Tluanga a va han sawi tha thak thak em tiraw? Ama thawnthu atang ringawt pawh khanin zir tur a tam ka ti a. Aw, kan hria anga eng nge ni ang a tih an duh hei a neih ngai loh nei tura a tih ngai loh aw a tih nasat zia te Aw, chu mai ni loin aw harsatna leh chhungte atanga pressure hrang hrang a pal tlang nasat zia te pawh kha kan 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 hria in ka ring a kha kan kan ngaithla a. Chuan chuan zir tur hi a tam a ni Sarintluanga hnen atangin. Aw, chutah chuanin nu pawn aw thalai pawn pa pawn aw zaina rawn join zawng zawng te aw Khatah khan kan kei Sardin tluanga thawnthu atanga kan hriat tur atana ka duh chu kei chuanin rinna teirei peihna leh inzir tura mahni inthlak danglam a ngai anih chuanin danglam ngam kha a pawimawh ka ti. Aw Sardin tluanga a sawi tha hle mai. Aw chuanin next ah leh chuanin Kolasib lam atangin aw kan koh chhuah tur hi team Ezra leader tha em em mai a ni a. Aw Che thet thet mai a, che rang em em mai. Umm, nachang lah hre bawk si thil reng reng. Chutah chuanin eng nge nen hei kan hriang a Kolasib ah te pawh vawi tam tak vawi duai lo ti mai teh ang aw. Vestige ah te pawh nia nga company hrang company hrang company dang tam takah te pawh lo try tawh amaherawhchu a hlawhtlinna hmel tunah Vestige a rawn hmu chho hi a ni a, a thawnthu ngaihnawm dawn viauin ka hria a. Aw, kan zavaiin chat box ah khanin welcome mem Mahruai tih kha lo type vek ila aw. Chuanin umm kan ko chhuak dawn a ni e, mem Mahruai ka duh nu ten rawn ti tlat mai aw. Aw, a han tha em umm. Le, aw kan zavaiin mem Mahruai kha lo welcome ila chuanin aw ka nu Mahruai i aw spotlight kan hlan e aw, a in in unmute sela. Aw a hriat thei em? Sadhu sang hriat thei em? Yes, a hriat thei e. Aw, umm, a hmasa berin i in zavai chi bei vek ule. I kei hi Lalhruai Tluang hi ka nia, tunah hian Kolasib veng laiah ka fanu leh ka naute nen kan khawsa mek a. Tunah hian Star Director ni lai mek ka nia. Umm, a hmasa berah chuan ka team te, Team Ezra chuan Sir Duhsanga chuan ka upline Sir Zorema chungah lawmthu ka sawi a, tun dinhmun ka thlen theihna chhan hi an nia. Umm team chungah hei han inhauh bawrh bawrh chang te ih han inhnial bawrh bawrh chang te awm thin mahse tun hnui chuanin a hlu tawk a nih chu khang kha inzir nan te an hmang zel thei a, ka team a mi ngei zat inah pawh miss Mimi testimony sawi tur a awm a, a lawmawmin a hlu ka ti tak zet a, umm he ka zin kawng ah hian harsatna hi sawi dawn chuanin sawi tur tam tak a awm a, chhungkua emaw mimal leh hna thil ah pawh ni se ih tluk zawi hnawk hei theih khawp a harsatna hi ka tawk Bang bik lo a nih chu. A chang phei chuanin han nuih luih hram hram chang te pawh hi ka nei ve thin a. Team neih sa tam tak thawm pawh chhuah lo a, an reh thap a, an bansan suau suau hun lai te ka tawng a. Kan join tan tirh phei chuan Mizo nen hian CNC dan a tur hi harsa kan ti thei em em a. Chhang te kan kang a, a chang leh chawhmeh te kan khar a. Thil hrang hrang kharin CNC dan a tur hi sum kan lo tuak ve thin a, kan lo ve kan lo bei ve nasa thei em em a. Engmah thiam lo leh nihna nen kan upline te ka ti buai thei em em a. Umm chhungte ngei te pawhina bansan tura min tih hi chang hi a tam a nih chu. Ih hei lo thil dang tam tak ih paltlang pawh a tam a, heng zawng zawngah hianin Pathian min hruaina ka ti lo theih lo a, ih harsatna leh buaina te hi chu kan tawk reng dawn a, mahse a awm reng lo chu harsatna te buaina te chu dawh theihna nena lo kal ve hram hram hi tha ka ti a. Pathian thu ah pawh rei deuh mah se, rei deuh mah se nghak la lo thlen ngei dawn avangin a tih ang deuhin ih a hun lai harsa lian ber pawh a hnuah chuanin ka lo pal tlang ve thei a, a tawp berah chuan Ka nei leh harsatna hrang hrang nei kan nia, nimahsela buaina te hi a tawp dawn lo a, kan dam ve chhung chuan buaina leh harsatna te hi chu kan tawp reng dawn a, hmasawn lo phah nana hman ai chuan teimak zual nan te hmang ila, inzir belh zel ila, kan fin belh a, hma kan sawn chuanin a lawm ber tur chu keimahni tho kan nia, a rah chu hmuh tur chu a lawm ber tur keimahni kan ni tho a, engkim ih lungawina zawn thiam leh pawm thiam hi a tha ka tia, nun pawh hi tichuan a lo nuam zawk ka ti, aw kha zawng an se ka lawm e. Em em ma hruai a va han sawi tha em aw hei mem ma hruai hi kan lo sawi duh pakhat a chu amah hi a harsatna hrang hrang te ka hriat pui a chutah chuanin keimahina kan lo sawi tel daih duh chu mem ma hruai rawn sawi kuak ka zar a nunah hianin hlawhtlinna kawngah hian buaina chi hnih a awm a nih chu. Buaina pakhat chu entir anah kei football line ah ka kal a nih chuanin football line lama maw ka tumpui te ka elpui te nena kan in eng nge ni ang a i in nghir nghona te pawh a ni thei a ka ka ke ruh tliak te pawh a ni thei a a eng nge ni ang ka hriselna tha lo te pawh a ni thei sportman lo ni ta ila maw kha kha buaina pakhat a ni chu chu mi tam zawk hian an la pal tlang thei mahse buaina pahnihna Chu chu enge kan tih chuanin personal life ah, chhungkua ah. Chu chu ka sawi duh chu a rawn thleng ngei ngei dawn. A rawn thleng ngei ngei dawn nangmahni ah. Mahse khatah tak khan hriat reng tur chu buaina leh harsatna kan tawh apiangin aw enge Pathianin min zirtir a tum le? Enge min hrilh a tum? Min fiahna a ni em? Maw? Hemi phenah hian enge ka tan a ruat? Chutah chuanin kan innghah fo hi a pawimawh ka ti a ni. Mema hruai sawi kuak a zarah kan lo sawi ve duh a nih chu. Umm. Bible-ah han ti hian a inziak a, I thinlung zawng zawngin Lalpa ring la, nangma hriatna a innghat suh a inti a. Kha Bible chang kha ka duh khawp mai, ka duhna deuh chu hei mihring chu kan hria anga maw a Lalpa han rin mai hi chu a kan lawm lai te malsawmna kan dawn chak te chuan a awl lutuk a nih chu. Mahsela harsatna a rawn thlen khanin maw kan hria anga Job-a Job-a thawnthu ah te pawh tawh a harsatna kha an rawn hmu lian tak tak mai chu Job-a kha Pathian khan a rawn zilh ta a ni maw. Thli rawn thawtna lo maw chutiang khatiang tinge a sawi tak phei chu ka hre chiang tawh lo mahsela a zilh hrep a ni Pathian khan Job-a kha. Chutah chuanin kan Bible ngei pawh hianin harsatna kan nuna rawn thleng hi a rawn lan anga lo teh loin maw Pathian atanga lo teh tur hian min duh hi lo nia. Chuvang chuan Zaina rawn lut zawng zawng te ka sawi duh ka ka hrilh duh cheu chu hei keite pawh ni e naupang te ni siin maw business ah kan han thawk a kan team te thawk tha lo te an awm a khang te kha chu harsatna kha chu kan la pal pawp thei kan la ching fel pawp pawp thei mahse hlawhtlinna kawnga challenge dik tak chu maw chhungkaw harsatna kan business nena inzawm miah si lo mahsela kan hnathawk eng emaw chen a rawn ti thuanawp thei rawn thleng hi hei hi kan do zawh ngai te zing ami a ni. Cristiano Ronaldo pawn a tawk a ni aw, a tawp ami. Aw, Cristiano Ronaldo pawn a tawk a ni aw. Eh, aw, Cristiano Ronaldo pawn a tawk a ni. Harsatna kan hria nga a pa, maw, zu in nasa lutuk zu ngawl vei a nia, maw. Mahsela, Cristiano Ronaldo khan, ah, kei chu ka pa zu ngawl vei a nia a ti em? A ti lo reng reng. A tum kha a ruh sauh sauh mai a ni. Chutah chuan Zaina rawn join te ka hrilh duh cheu chu maw, kan nuna harsatna rawn thleng hi, umm, keimahni ti mai la, kan thil tih lai ti thuanawp tura rawn thleng ni loin, min ti tang sauh sauh a, min ti chhel a, min ti fing turin a lo thleng a ni tih kan hriat a ngai. Kum 16 ka nih laia thusawi ka ngaihthlak vawiin thlenga ka la hlawkpui chu Steve Harvey-a thusawi a nia maw? Everything you are going through is preparing you for what you ask God for a ni. Mizo tawng chuanin eng pawh i nuna i pal tlang apiang kha Pathian hnena i thil dil, Pathianin a pekna tur atan che a, a buatsaihna che a ni. Awmzia chu hei min buatsaih, min buatsaihna a ni. Chu chu kan rin a pawimawh ka ti. Kan hrethiam tawh. Arsa te pawh kan han marinate vel a, kan han sawngbawl lai vel chuanin tui vak hmel loh thin a ni. Maw han ei dawn ila ei tlak bawk si lo mahsela a process a kha kan rin a ngai. Rinna ah kha kan dinhmuna harsatna rawn thleng mila teh loin kan duh milin, kan kalna tur milin, Pathian milin maw hmasawnna milin kan lo hmachhawn a kan lo teh thin a kha pawimawh ka ti. Kha Memma hruai pha kan lo sawi duh chu aw sawi vek ang rem lo a amaherawh chu enge ni ang ka ngaih ka ngaisang a ni ka ngaihsanna deuh pakhat chu a hlawh tamna eng kha chu lo dah thang aw star director a nia car fan a la a cheng sing li vel a hlawh tawh a kha kha chu lo dah thang mahse khang zawng zawng phenah khanin a harsatna pal tlang maw e hei chu aw enge ni ang vawiin ni hian thawk lo pawh ni se ka dem lo ka tih ni ah pawh khan zing karah min rawn call a A team te tan khanin rinawm takin a chhungkua kha harsatna emaw a personal life ah khan harsatna thleng mahse a team te tan rinawm takin a la thawk a ni. Chu chu mahni inphatna kan tih chu a ni. Kan hrethiam em? A va han pawimawh em tawh. Tihian ka ti thin keimah pawh. Tunah team enkawl lai ka ni. Eng pawh ka chungah thleng rawh se, ka team te hi a effect tur a ni lo tih hi ka thu eh ti mai la, ka thupui pakhat a ni. A chhan chu Pathian ina hotu a min dahna a ni. Kan hrethiam em? Chuvang chuan lo kal ro maw? Kan neih ngai loh nei tur chuanin kan nih ngai loh kan ni a ngai a, mahni ah pawh kan zir chhuak, kan zir tawh. Hlawhtlinna chu kan thil neih te ni loin, kan thil hlawh chhuah te ni loin, khami hlawh chhuak tura nihna thar keimahni ah kan inhmuh chhuah tharna te maw, kan inzawn chhuah tharna te, kan lo mi thar kan lo nih zelna te Maw, kawng thar kan lo dai zel na te hei hi hlawhtlinna zawk chu lo ni. Umm, Mema hruai sawi tha khawp mai tih kha aw kan lo sawi duh a ni. Chuan chuanin umm zain chu van hlawk thlak em tiraw Mema hruai chungah kan lawm lutuk e. Umm le, next ah kan lut leh dawn anga next a kan koh chhuah tur hi aw Ka pi Ma Tluangi a nia, ani hi Lawngtlai lama kan leader energetic em em mai aw, kan leader energetic hlawm a hlawm thak kan ti teh ang. Umm, zing kar atang tawhin energy nghal em em a, hei an sawi thin a, Donald Trump a ngaih pawn a sawi a ni. Maw, thathona. nei lo, energy nei lo chu a ding chhuak dawn lo an ti nih chu, a ti nih chu. Chutiang chiah chuanin mi tam dang tak pawn an lo sawi a, kan thathona leh kan sum thawh chhuah hi a inchen chiah thin ten lo ti thin a ni. Chuvang chuanin, aw, Zena kan koh chhuah tur hi engtik lai pawha thatho em em reng mai kan ti teh ang. Lawngtlaiah phei chuanin an aw power house a ni tawp mai ni maw hei bon lutuk maw an ina khan an thleng phei chu e khai khai min hrai tha bawk si a umm a chungah hian kan lawm a ni tawp mai ni aw a thawnthu pawh ngaihthlak a chak awm tawh hlawh pawh a nei bon aw cheng sing thum chuang Khitah rawn hlawh chho thei. Mizoram mai ni lo, Mizoram pawn thleng, state pawn thleng a, aw, team nei in hralh chhuak chur chur. Umm, tu dang ni loin Mem Matluangi kan za vaiin chat box ah khan i lo lawm teh ngum, welcome Mem Matluangi tih khan, aw, le, aw Mem Matluangi spotlight ka pe a, han in unmute sela, ani khanin a zin kawng ngaihnawm lutuk kha min han share teh se, aw. In unmute. Oh. Tikhan in hre thei em? Yes, kan hre em em. Zanin hi ava nuam em em ve. Ka hma khan a experience nei tha tak tak kan hotu te Sardin tluanga leh Mema Chhantei leh Mema Hruaiin an lo sawi tawh a, thu tha tak tak a ka sawi tur mi sawi khal deuh vek tawhin ka hria a. Mahse, khang lo te pawh kha sawi tur tam tak ka nei a, rei tak sawi lo tur anga in ngai ila. Kei hi Lalthantluangi Lawngtlai Electric Venga awm ka ni a, tuna Gold Director ni lai mek ka ni. Zaninah hian a hmasa berah chuan tun hun ka thlen theihna chhan chu Pathian leh ka upline te leh ka team te vang a ni a, engkimah hian ka lawm em em bawk a ni. Zaninah hian sawi tur ka ngaih em em a, bul ka tan dan atangin han sawi dawn ta ila, darkar khat pawn ka inkhung leng dawn lo. Ah, ka rilru a lang hmasa sa leh keimah awm dan dik tak, keimah experience leh ka testimony dik tak hi ka team te leh kan kan team zawng zawng chungah hian lo share chu hi ka duh a, sawi tur hi ka ngah lutuk a. A hmasa berah chuan Thu ka tar lan tel duh chu i lelte pakhatna bungrukah hian tin in bang zawng zawng te chu a velin cherub te, tum thing te leh pangpar lem te kermawiin i kermawiin chhung lam leh pawn lamah chuan a siam a a ti a. Israel faten temple an sak khan a bang zawng zawngah khan cherub leh tum thing leh pangpar tih kan hmu a, chu chu engvang nge an dah tih chuan kha thil lem kha entir nei a ni a, pangpar lem chu success hlawhtling thil tih thil tih a hlawhtling tih sawina a lo ni a, mahse pangpar lem chu a nu hnung berah a dah a ni. Kha khan entir a nei tha em em a, hlawhtlinna hi Duh vek mah ila, a thleng ngawt thei lo va, a tawp ber a awm a nih chu. Pangpar lem hmaah chuan tum thing a awm leh a, tum thing chu thawhrimna entirna a ni a, thawhrimna tel lo chuan hlawhtlinna awm lo va, cherub chu a hmasa berah a dah ta a, cherub chu Eng kan tih, enge kan tih chuan Pathian chibai buka Pathian rawngbawltute an ni. Pathiana kan innghah hmasak a, Pathian kan bel hmasak a, thawk rima kan bei a, theitawp kan chhuah chuan malsawmna awm thin. Keimah pawh hian tunah hian hlawhtling tawk ka la inti tawk lo em em a, ka la hlawhtling tawk lo a ni. Tun dinhmun ka thleng hi ka la duh tawk lo em em, ka la thawk dawn chauh. Thil te tham kan thil te tham a kan ngaih reng reng pawh kan thaw rim a, kan beih hram hram chuan kan thlen chin zelah kan success, kan hlawhtling chho zel hi a ni a ni reng mai a. Chuvangin awm mai mai tur kan ni lo va, kan duh a kan thlang ta sa sa Vestige company hi Kan sawi leh lawk ang a, Vestige company ka join hma khan Viva company pawh kan lo khawih tawh thin a ni. Mema Chhantei pawn a hria ang a, Mema Chhantei nu te ho nen hian kan tang em em a, product kha a to bawk si. Bur khat khat khan kan han ei a, a tha hi kan ti em em a. Mahse, kan han ti zel, kan han ti zel a. Chutianga hlawkna em em pawh kha a lo awm tak takin ka hre lo va, chumi hma daih chuan Oriflame ah hian ka awm thin a, mahse a tih tak takin ka ti lo, mamawh lak nan, a tlawm a mamawh lak nan ka hmang thin. Lawson te ah entir nan chi hrang hrang i vel hi kan mamawh chhungkaw mamawh hi lak nan ka hmang thin a, Oriflame pawh ti tak takin ka ti lo. Company hi ka lo ngaisang ngai lo va, ti pawh ka lo tum ngai lo va, mahse umm a hun takah chuan eng leh engin nge i ka tel dan pawh hi ka hria lo. Mem a chhan eh mem bawihpui khan thil tha deuh ka hria nia nutluang, eng pawh ni se kan ti tlang ang kan ti ho vang a tia, eng thil maw ka tia, ka sawi duh lo, a tha lutuk, nang phei chuan i lawm dawn lutuk i ti chi tak a ni tihin mi ti hian mi hrilh a, chu ringawt chu a sawi a, a fapa hi a lo tir a, I ka fapa te nen hian an inkawm thin a, a nu in a Aadhaar card hnung leh hma leh a thlalak kha va dil rawh, ka sawi vek tawh a ti tia, kei pawh chu dawr nghak pahin ka buai em em a, a a sawi tawh tak kha mawle thil tha deuh mi kawh hmuh dawn aniang tiin phur tak khan ka pe ve tawp a, i a ori kha ka pe a thla te kha a la a chuan a va keng ta a, mi lo requit ta a reng a, tichuan mi rawn be zui a thil te kha mi rawn hrilh a, I va han phakar em em a tirah khan sawi chiang la company hi ka ti peih hleinem. Dawr ka nghak a, ka buai em em a, awmpui ka nei tawh si lo. Ina chet zawng zawng keima ti ni bawk. Engtin nge khatiang ka tiang i over em ei ka ti ni mem bawihpui chu. A nui huk huk a ti khan i ti thei lutuk, i thei ti ka hria alawm a ti a. Chuan a a thatna te kha mi han hrilh a, CNC te kha ka han dan ve a, ka phur chho em em a, i ka thei ang tawk tawk khan kan tang chho va, ti tawh si chuan enge ni, nang pawn i tih thei chuan enge ka tih thei lovang, dawr nghah pa pawn a tih thei alawm mawle, ti khan online marketing chu a thil tih thul lo pawhin thil dang zawng zawng nunpui Nunphung ti buai lo hian a tih theih tih te pawh kha mi hrilh a, ka han ti chho va, a lo dik chho zel a, tichuan CNC kha ka han dan phawt a, ka dan zawh khan ka point kha ka han en a, point en dan te, a member team zawn dan te kha mi han hrilh chho va, tikhan ka han tui chho em em a, engtin nge aw ka ti ang, nutlingin ka tih tawh si chuan team te pawh hi midang team nei zat te kha ka zawt a, an lo nei tam thei sia, keimah khan team pakhat mah ka la nei lo va, enge a ni ka tia kan pa hi ka hnuai chiah ka direct lek ah khan pakhat na khan ka dah phawt a, a dawt ah khan chhungkaw in kan thawk tlang anga ih kan chhawr tangkai ngei ang hlawkna pawh kan tel ang thei tawk in ih Ka han ti hlawm ange ka tia, ka fanu Churchanpur a awm Meiros i kha ka direct lek a, ka han dah leh a, chumi zawhah chuan mi dang dang kha ka u kan upa ber ka dah leh a, khati khan ka ka han ti chho zawi zawi a, ka han first aid phawt a, ka lawm em em a, thei hi ka inti em em a, Ka lawm lutuk a, first aid te kha a thleng sang kha ka inti em em a ni. Khami zawhah khan ka inzir chho zel a, a thatna zawng zawng te kha ka han inhre chiang a, ka han hre chiang chho zel a tikhan ka upline te ka zawt a, mem a chhantei ka zawt, mem bawipui ka zawt, ka be reng zel a tikhan dawr ka nghak a, kha customer awm lo chhung hian anmahni biak nan nen team zawn nan nen ka hun zawng zawng hi ka hmang a tikhan Pathian hian mal mi lo sawm a ni. Pathian malsawmna hi kan zingah tu nge dawng duh lo awm ang? Mi zawng zawng lei chhanna hi tu nge dawng duh lo awm ang? Mahse a van tla hi a lo ni ringawt lo zia hi kan Bible ah pawn a ziak a, a practical ngeiin keimah pawh hian ka hre chiang a ni. Thaw rimna hi kan thawk rim a ngai a ni. Kan thaw tak tak hi a lo ngaihzia hi keimah hian a chiang em em a. Tichuan, point te kha ka han nei tan ve deuh va, ka han khawl deuh va, a ka fanu te, kan pa te kha CNC te kan han dan a, chuan Aizawl lama kan farnu te ho kan chhungkhat laina te ho kha a thatna te ka han hrilh a, ka han share a tikhan an lo duh zel a, khatiang khan Team kha ka rawn nei bel zel a, ka rawn nei bel zel a, team 20 vel ka rawn, team 20 ka la nei lo, team 10 vel ka nei chiah khan eh 12% assistant director hi ka lo kai ve ta a. Khatah khan ka rawn phur lutuk a, ka phur thar lutuk a, zanah te pawh hian ka mut dawnah ka tawngtai a, Lalpa team thar mi pe rawh, engtin nge ka thawh dan tur mi zirtir rawh tih hian zan tin mai hian ka tawngtaina ah hian Pathian hnenah hian Malsawmna hi ka dil thin a ni. Amaherawh chu malsawmna hi tawngkam ringawtin ka dil lova, ka thinlung zawng zawngin ka dil a, a practical in ka bawh zui bawk a. Mal hi mi sawm tak tak a ni. Kan farnu te leh mi dang dang team kha hmannia Champion Day kan hmanah pawn ka sawi tawh kha. Kan sar te leh mi dang dangin an sawi hian mi za kan biak chuan mi sawm talin an duh ang, mi sawmkua khan an duh lo pawn kan hlawk tho an ti a. Mi za biak a sawm chauh hmu chu kei chu mi mi sawm ka biak hian mi panga talin an duh sin ka ti. Khami ka sawi lanna chhan chu Pathian hnena ka dil thinlung zawng zawnga ka tumna leh ka dilna ka thinlung Lalpan a hriatna kha mal mi sawm thin a, ka dil hrim hrim leh ka team a tel tura ka sawm hrim hrim hi duh lo hi i an tam bik vak lo, ka hlawhchham zeuh zeuh tho. Chuvangin ka la dil tam tawk lo a ni tih kei pawn tunah hian team ka la ngah vak lo va ka hria. Chuan 12% ka rawn nih khan ka lawm em em a, team te kha ka han zawng bel a, Pathianin mi pek bel zel a. Tichuan zan khat chu ka rilru hian ka inngaihtuah a, rilru thar hi Pathianin mi rawn pe ka ti lo thei lo. A Filter hi zawrna tur hi ka hre ta a ni. Ka hmu ta a ni, order kha ka hmu ta a. Mahse, ka order hmuhna te kha hmun dang daih a awm company a thawk an ni a, chuan hetah Lawngtlaiah an rawn thleng thei mai si lo va, a tuk mai kha CNC dan tawp ni kha lo ni tawh se a. Vawiin ni angah hian ka rilru hi ha em em a, ka va pe pe pawp a, ka va be tlang a, i pawisa in lo lei la, kan rawn khul nghal tawp dawn a nia an ti a. Khatiang tur pawh khan khami lai khan pawisa ka nei lo va, i filter pakhat man pawha ka nei si lo va, ti ngaina kha ka hre lo, ka mang hi ang em em a, mem a Chhantei ka phone, mem Bawipui ka phone, ah engtin tin nge mawni ti la, nangte chu thil i ti ti hlawhtling lo i nei hleinem, i tum tak tak alawm an ti a, miin rawn biak a pa mi pressure an rawn pe bawk nen khan, khami zan kha ka mu lo reng reng, Enge ka ngaihtuah ni Pathian hnenah ka tawngtai a engtin nge aw ka ti ang, he thil hi naktuk ah CNC dan tawp ni ni tawh se, ni 14 ni tawh se, ka lei ngei theihna tur chance ka ti ni. Khan ka point ka en khan kha filter kha ka lei a, kha filter ah khan point ka siam chuan bronze director ka kai dawn tih kha ka inhre reng mai bawk sia. Thahnem hi ka ngai se, ka team te ka en a, CNC dan thei zawng zawng kha chuan an dan tawh a, ti thei che thei tur kha chuan an che thei tawh, tumah han ti bel tir tur pawh khan awm tawh lo, an vaiin ka be kim vek, an dinhmun ka hre fai vek chuan i ka tawngtai a thinlung tak tak hian mu ka mu mang lo kha mi zan khan zingah hma tawkin ka tho va, ka thiannu pakhat hian umm a chhungkaw buaina avangin i tlem hi ka pawisa hi mi hman sak a, chu chu ka rilrua khan a lo lang a, ka va dil ang a, mi pek thei chuan chutiang zah ina ka nei zawng zawng nen hian ka bel ang a, ka lei thei a, eng nge a nih, ar tal dan hi chi khat chauh a awm hleinem ka ti a, hma tawkin ka tho va, an thaw hmain an inah ka kal a, chutah chuan ka va bia a, zana ka tawngtaina Lalpa hnena thinlung zawng zawnga ka dilna kha Lalpan mi hriatpui a ni tih a lan zia chu dil ila mi pek kha ka ring ngai lo, dil pawh ka la dil ngam lo, Mi pek tur a inti hun ka la thleng lo ah khan ka beidawng thu va sawiin ka va kal ta a ni. Awi, i van neina nge ka van neina niminah khan hlawh kan la a, a vaia ka pek thei lo pawn tlem a zawng chu ka pe ang ka lo ti a. Ka rilru i hria ni lo maw i lo kal hma em em siam i tia. Mi lo pe ta chat mai a, Lungawi leh lawm lutuk hian inah ka haw a, ka tawngtai a, Lalpa, ka thinlung i hria, ka rilru i hria, a hun taka rah chhuah thin, a hna pawh vuai ngai lo i ni zia, tunah a practical in ka hma i chawp e, Lalpa ka lawm e ka tia ka tawngtai a ni. Chuan ina ka nei zawng nen khan ka han bel khawm khan ka zu leh thei ta a ni. Tikhan ka ka han ti fel a, ka point te kha rawn up a, Bronze Director ka rawn qualify ta a ni. Ka va han lawm em em, ka va han hlim em em ve. Khang tiang hun te kha khawvela kum tam tak ka chen chhung hian khang tiang ni anga ka hlim ni kha ka la hmu ngai lo. Chuvangin kan thawhrah ah hian hlawkna leh lawmna leh hlimna hi mi lo pe a ni tih hi keimah hian ka chiang a, inthlahdah hi ka tum lo. Thaw tak tak a thaw chho zel hi ka tum. Tuna ka nihna leh ka thawh chin ka thlen chin hi ka duh tawk lo va, ka la thawk tlem a ni tih hi keimah hian ka inhria a. Chuvangin kan Bible ah pawn kan Pathian thu ah pawn Pathian malsawmna hi kan zingah tu nge dawng duh lo awm ang? Tu nge malsawmna hi a van tla mai a ni lo zia? Tu nge dawng duh lo awm ang? Felfai taka ruahmanna felfai tak kan siam a, tumru taka thil kan ti a, kan theihna zawng zawng kan rilru zawng zawng kan pek chuan thil hi ti thei lo tak tak hi lo awm lo ka ti ve a keimah ah chuan network marketing ti tur hian hun hran nei a lo ngai reng reng lo va, kan nitin nunah kan hun hmanna ah hian a lo ti tel thei vek a nih zia hi keimah ah hian ka chiang em em a ni. Nitin dawr ka nghak a, ka dawr nghah ah hian customer an lo awm an rawn kalin ka buaipui a, ka customer awm lo hlanin ka team te biak ngai ka bia a, chuan point engzah nge an nei, engzah nge point an nei, 8% kai mai tur an awm em, ah First aid mai tur an awm em? A 12 mai tur assistant director kai tur an awm em? Point engzah nge an la bat a an la hma bak CNC dan tawh ho zawng zawng zingah tu nge dan lo a ni lo leh la dan lo dan mai tur tu nge awm ti zawng zawng nen ka team nei sa hi a ka thei tawkin ka hun awl i customer awm lo hlan hian ka bia a ka hmui ka ka hi a ruak lo ka phone hi a battery hi a down deuh reng ti khawp hian ka hun hi ka hmang thin a ni product thatna leh kan company thatna leh hlawkna tam zia te ka share a ka thei ang tawk hian ka hun ka hmang a Sunday inkhawm ah ni se inkhawm banin ka thiante bulah product thatna te ka share a ka sawm bawk a a ka status ah leh ka ka hian dawr hi ka hawng reng a ni tih hi Keimah hian ka inhre chiang lutuk a, chuvang chuan status ah hian ka thei ang ang hi ka hmang ve bawk a, tha ka ti ang ang leh hlawk tura ka ngaih ang ang hi chuan ka ka hi ka dawr a ni tih ka hriat avangin thei tawkin ka team te leh mi ka hmuh zawng zawng zingah hian product thatna leh i ham thatna te hi ka share ve a ni. Chuvangin vawiin ni ka thlenna chhan hi kan upline te leh ka team te leh kan hotu te tha tak taka Zoom meeting, training engkim product thatna mi train mi train zawng zawng hi keimah hian a takah hian ka chhawr tangkai a, keimah hian ka hlawk bawk a, chuan i ni dangah chuan kei hi mi thinchhe tak mai ka ni a, tawngkam te pawh ka nei mawi lo va, ah ka rilru tak erawh hi chu a va chhe chuang lo, ka tawngkam hrim hrim hi ka ki hi a sang em em a, ka chhungte phei chuan ah i vin hi mi an ti thin a, Chuvangin a a zawng zawngah chuan ka mizia hi ka thlak lo nain a tam zawkah hmun thum a then a hmun hnih hi chu team ka biak a, mi khawngaihna ka va dilna ah hian ka nunah hian tam tak hi a zaidamna a daw theihna hi a thleng ve a ni. Chu chu Vestige company ka zawm ka join hi ka hlawkpuina em em a ni keimah nunah pawn a vawiin ni ka thlenna chhan hi thil dang a ni lo. Ka nunah hian hlawkna leh han thatna tam tak ka hmuh mai piahah supplement tha tak tak keimahni chhungkua in a chhungkaw pa ber atanga a te berin tumah hian kan mamawh a kan mamawh em em hi nghei kan nei lo kan ei vek a kan ina engkim mai hi kan chhawr tangkai a. He company hi ka lo zawi lawng tih hi ka hlau lutuk a, Pathian hnenah te lawmthu ka sawi. Tun atang pawh hian ka team te zawng zawng leh zanina zoom meeting luh eh zoom lut zawng zawng te hi in za vai maiin ah network marketing ah hian ih Network marketing ti tur hian hun hran nei reng reng hi a ngai lo. Thil engkim kan ti pawhin kan kutin hna kan thawk ang a, kan kain kan tawng ang a, mi kan biang a, kan kein kan kal ang a, khatiang ang khan hun hi a lo hman thei a ni. Chuvangin thei ang tawka hma kan lak a, kan tum a, A teirei kan pe a, kan duh tak tak a nih chuan Lalpa hian kan hmaah hian a chhawp chiang a ni hlawhtlinna hi. Thawhrimna zawng zawng a hlawkna a awm a, ka sawi mai erawh chu tlak ranna a ni tih i thufing te 14 chang 23 ah pawn kan hmu a. Kha thil kha Lalpa ka duh lutuk, Lalpa khawngaih takin mi pe rawh, malsawmna mi pe rawh tiin va tawngtai char char mai ila. Ka thinlung zawng zawngin ka duh a, ka tum a, a practical a ka thawk a, a ka thei tawk a, thahnem ngai taka ka thawk lo chuan ka tawngtai ringawt khan Lalpan ka hma rawn chhawp dawn lo reng reng. Chuvangin thawhrimna ah hian hlawkna a awm a ni tih hi keimah hian ka chiang lutuk a, he Bible chang hi thufingte bung 14 chang 23 hi ka duh em em a ni. Chuvangin sawi tur ka hre hnem lutuk ka sawi seng lo. Ah ka testimony chi hrang hrang pawh nuih zat thlak deuh deuh pawh ka la nei teuh a, ni dangah te pawn kan la sawi zel in share leh tura ngai ila point khat chiah. kan sawi ang leh ang. Vawikhat chu ih zingah hian Sunday zing niin ka hria a, ka team ka be nasa lutuk a, ka be tui lutuk a, ka biak biak khan phone an pick bawk sia, ka be nasa lutuk, ka be tui lutuk a, thu tha deuh deuh te kha a mi an rawn hril ve a, an hlawkna te, an lawmna te mi rawn hril ka hmang tui lutuk kha rin ai khan Sunday zing inkhawm te kha lo hun tawh, chaw ei te kha lo hun tawh, dar en na chang ka hre si lo, ka battery low bawk, kan pa in chaw ei lo duh tawh lutuk chuan a ka fapa bulah te a chaw va khawr rawh le, kan tlai tawh dawn, vestige kan hmeh dawn a nia min ti hial, chutiang khawp chuan i ka ah chil a ni, i Ka chil tak tak ka ti lo thei lo. Ka rilru zawng zawngah hian bathroom a ka awm a, ka inthiarna ah pawh engkim ka tihna ah hian engtik lai pawn ka rilru hmun thum a then a hmun ni hi a luah tawp mai a ni. Chuvangin Lalpan ka duhna hi a hria a, hei aia sang zawk leh hei aia nasa hi thlen tumin ka thawk bawk ang a, ka la thleng ngei ang tih hi zanin hian ka share duh chu a, ka lawm em em a ni, zanin a zoom lut zawng zawng a, in za vai mai in malsawmna lo dawng ula, in thei tawk in tang ve ula, in thinlung zawng zawng leh in duhna zawng zawng kha i a der ni lovin a tak takin pen in thawk in hlawhtling theuh turin zanin hian in za vaiin duhsakna ka hlan vek chu ka lawm em em e. Yes e aw ka pi Matluangi a va han sawi tha em tawh Mem Matluangi aw a sawi tha hle mai hei Mem Matluangi atang hian zir tur hi a tam ka ti em em a aw chutah chuanin kan hrianga keini aiin a kum kha a tam fe tawh a ni aw mahsela chutih rual erawh chuanin thalai tam zawk ai hianin thathona, tumruhna leh aw engtinge kan sawi hei ah bei teirei peihna kan tih ang te hi a ngah ka ti em em a, thalai te tan pawn inspiration a ni pha ka ti a ni. Chuvang chuanin aw Mema Tluangi a va han ngaihsan awm tak em. Umm ani hi kan Gold Director ni lai mek niin LOB pakhat a la bawk a, aw chuanin cheng sing thum chuang aw thla hmasa khanin income a rawn siam a ni, lawm hle mai Myanmar Tluangi aw kan lawm lutuk a ni tih kha kan lo sawi duh a ni aw chuanin ka voice hi a clear em aw chat box ah khanin khawngaihin aw lo comment lawk ila aw ka voice hi a clear tha em a chhan chu keimah lamah hian a tang deuh tlat mai a umm. Ka voice hi clear tha em aw? Yes an tia aw awle a lawmawm e aw. Chuanin a tawp bera kan koh chhuah tur hi aw tu dang ni lovin Kolasib lama aw kan leader thar tha em em mai kan rising star kan ti teh ang aw ani hi ani pawh hi ka pi Matluangi ang deuh hi nia aw enge niang nui huah huah chunga sale close thei em em mai nia mi innel tir thiam em em leh Mitena an ngainat theih em em a ni a, aw, chutah chuanin Silver Director rawn niin, aw, nu ni chungin, aw, inchhung enkawl chungin, aw, a hma chuan puan te tiang khan neuh neuhin a ṭhui ṭhin a, khang zawng zawng karah khanin cheng singhnih leh sanga chuang rawn hlawh thei a ni a, chhuanawm hle a ni, aw, tu dang ni lovin kan zavaiin chat box ah khanin, aw, Welcome Miss Mimi tih kha lo type vek ang le aw Welcome Miss Mimi tiin aw Miss Mimi kan zavaiin kan lo welcome dawn a nia aw le aw Miss Mimi hi umm aw ka spotlight anga ani khanin aw stage kha han chang sela chuanin umm a in unmute han in unmute sela Chuanin aw, a zin kawng te kha min han share sela tawh, Miss Mimi kan sawm e. Min zavai chungah in zavaiin chibei vek ule. Ka hming chu Rinthan Mawiin e Kolasib Khuangpui lamah tunah hian ka cheng mek a, min hre lo pawhin a tam dawn lutuk a. A hmasa berah chuanin Pathian chungah leh Sardawhsanga leh Mema hruai chungah hian ka lawm em em a, engkimah hian min pui nasa lutuk a, Sardawhsang pawh zin a ngaih chuan min zinpui a, mi meet an ngaih chuan min meet pui a, Ma hruai pawh chutiang thoin enge mi ka a tir chuan engmah sawi ka sawi thiam lo Vestige hi enge enge a chanchin a product pawh engmah ka hre lo mahse Mema hruai hianin engkimah min pui a. min hmuhpui zel a tikhanin eng min tihpui nasa em em a hetiang hlawh hi hei ka neih hi ka ring ngai lo nih chu mahse langin hei tunah anmahni zarah leh Pathian zarah eng nge sing hnih chuang ka lo hlawh ve hi ka lawm lutuk a, a tir chuan hei ka hlawh tlem chang te a awm ve nih chu sang nga lek hlawh chang te pawh ka nei a, hei min ti hnual ve thin a nih chu mahse langin nge theih tawp chhuah turin hei min fuih ve nasa lutuk a, an chungah hian lawmthu ka sawi tak meuh meuh a, ka lawm ka lawm ve em em a chuanin Ka team te kan kan team ka team te bulah hian ka ka team te chungah hian lawmthu ka sawi bawk a an an fel a hei nu Hmingi te nu Maseni te an fel em em a thawhpui an nuam a mi Mahruai te nen ti hian kan han thawk ho a a nuam a nih chu chuvang chuanin hei Vestige hi a tha ka tia a product pawh a tha a chuvang chuanin nun thleng hian a kaihruai a chuvang chuanin ih Vestige hi ka join hi ka in eng nge Ka inchhir lo aw, ka inchhir lo a, a tha ka tia chuvang chuanin mi mi te pawh hianin eng nge hei an rawn join dawn hianin pawisa ka nei lo ih an tin an ti zel a nih chu an ti an an rawn ti deuh tlangpui ta mahse engin kei pawh ka join tirh khanin pawisa ka nei bik lo nih chu mahse langin hei tihian an a product te kan lo hmang a ih eng nge a product kan hman atanga cashback kan han dawng ringawt pawh kha a hlu a a lawmawm a chutah free gift kan la dawng leh zel te hi a lawmawm ka ti nih chu a hei a hlawk a nih chu chuan kan team tena free gift an rawn dawn a cashback te eng nge hlawh tlem te an rawn neih te pawh lawmna chang an rawn hriat te khan keimah min ti lawm a hei kan thinlung hian hei ka lo lawm ve thin a nih chu. Chuan nge hei ka chhungte atang pawh hianin hei kei pawh ka ni tho ta ka fate ka lo nei tawh ta umm ka chhungte pawh hianin min hei naupang kalsan a eng nge chhuah hei vestige tih chuanin chhuahna tur te hi lo tam em em ta kan lo chhuak ve reng ta ih a inthlahrun awm ve thin lutuk a ni chu a chang phei chuanin hei a pa phei hi chuanin ih Bang tawh ang che, tun bak hi chu ti tawh suh te hi min ti mai thin a mahse engin ih bansan hi ka tum lo a nih chu keimah hian Vestige hian min enge min phuar bet tlat tawh a keimah hi chuvang chuanin bansan leh hi ka tum lo a tunah cheng sing chuang ka lo hlawh hi ka hei ka ka ring ka rin phak bak a nih chu ka luh tirh khan hetiang hi ka hlawh hi ka ring ngai lo hrim hrim a ka lawh tun tuma enge Cheng sing hnih chuang a rawn lut kha hei keimah hi ka lawm tawp a nih chu chuvang chuanin ih tih zel hi ka duh a keimah pawn eng nge bansan chi niin ka hre lo a chuvang chuan ka eng pawh ni rawh se a tam emaw a tlem emaw kan nun kan nun min ti hlim tu hi hei a pawimawh ka ti nih chu chuvang chuanin umm sawi tawh dawn pawh ih eng nge Mitin te hianin kan product te hi lo hmang ve sela, i lo join ve thei sela chu chu kei pawh ka duhthusam a ni. Tihian ka lawm lutuk, inzavai chungah ka lawm e. Aw Miss Mimi a va han sawi tha teh reng em tawh. E sawi tha hle mai. Chutah chuanin eng nge niang ama thawnthu atang pawh han kha kan lo hre thei anga. Umm. A hlawh a neih hma khan a hna kha nuam a ti a ni. Hei hi aw ka ka duhna deuh a nia ti mai teh ang kan lo fak lawk ang a Miss Mimi. Mi hmuh a hmasawnna siampui a, mi meet a a team te hmasawn lai hmuh te leh engtinge kan sawi ang hei aw mi thil han achieve pui te khatiang ang kha a nuam kha ti tlat mai a ni. Mifing pakhat chuan ti hian a lo sawi a, Maw? Zin ngaina mi chu aw a thlen tumna aiin aw hei ti heti hian a lo sawi nih chu kal ngaina mi chu umm a thlen tumna ngaina mi aiin a kal thui zawk ang a ti. A awmzia chu kei entir nana Aizawlah zin ka thianpa Aizawlah zin a lo tum a mahse kei chuanin maw Aizawl ka kal kawngah khan Aizawl chiah thlen pawh ka tum chuang lo mahse zin hrim hrim a kha a nuam ka lo tia chuvang chuanin a sawi tum bera chu ka zin thui zawk dawn a tihna a nih chu. A awmzia chu hetah pawh hlawhtling turin kan rawn lut a mahse la hlawhtling tura kan luhna kal kawngah hian eng emaw nei turin kan lut a eng emaw achieve turin Mahse chutah chuan keimahina kan zavai zena sawmna ka siam duh chu he hlawhtling tura kan kalna kawngah hianin kan hmaah maw hlawh tam tak, pawisa tam tak, chawimawina te, ropuina te, larna te pawh a ni ang, heng kan achieve tumna kawngah hianin aw. Enjoyment, a nawmna kha chhar thiam ang u. A hlimawm lai te, a lawmawm lai te. A chhan chu thil ho te pawha hlim thei mi maw, thil ho te pawha lawm thiam mi chu lawmna tur hi Pathian hian a pek belh zawt zawt mai a ni an nunah. Chuvang chuanin lo kal ro maw, kan team ah hianin hna kan thawhna ah hian nuam ti ang u. Ka la hriat reng chu tun thleng pawn a nia, ka rawn kal hma pawn ka rilru ah khan ka lo ngaihtuah veng veng a, entir a kei te pawh Pathian khawiin a zarah maw hetah UCD in ka lo awm a ni. Chutah chuan ka lawm lutuk. Amaherawh chu goal tam tak ka la ka la nei ve keimah pawh. Ka goal phei chu ka la thleng lo nasa lutuk. Nitin ka thawk a, mahse ka goal a kha entir nanah khan ka inzawt a ni. Entir nanah tunah hianin cheng nuai nga hlawh ka lo tum ta maw? Millionaire te nih ka lo tum ve ta a ni. Chuanin ka inzawt a, tuna ka duh hi nei ta thut ila ka hlimpui angem tih kha ka inzawt a ni. Chuan ka ngaihtuah chet chet a, a ho reuh ngawt ang tih kha ka rilru a lo awm a. Thawk miah loin tunah hianin va thawhrimna leh zin kawng tel loin ka thil duh kha nei nghal ta ila. Mi hlawhtling pawh ka ni dawn em ni tih kha ka inzawt a nih chu. A awmzia chu hlawhtlinna dik tak leh a nuam lai ber chu a rah chhuah ni loin a rah chhuah nei tura ke kan penna kawng maw chhang chhe lutuka kan thawhna te maw thei leh thei loa kan lo tih tawk tawkna te heng thawnthu kan ziahna zawkah hian keimahni leh keimahni kan lo in aw sap tawng takin inspire thin hi a lo nia aw. Chuvang chuanin kan zavaia zeina sawmna kan neih duh chu local ro hlawhtling tura kan thawhna kawng hi enjoy ang u. Nuam tihna chhar ang u. Nuam kan tia kan enjoy a nih phawt chuanin kan tum aia thui kan kal dawn. Kan hrethiam em? Nuam tihna kha pawh, a nawmna kha pawh tum ang u tih kha kan a sawmna a tawpna ka lo khar duhna lo ni rawh se. Aw eh. Zanin kan testimony sawi te an an sawi tha hlawm teh reng em ve aw tawh. Nun chi hrang hrang review kan nei kha ni ringawt mai ni. Zin kawng chi hrang hranga an mahniina an harsatna tawh an hmachhawn dan te, an rilru put hmang te, an hnathawh dan thin te. Chuvang chuan Zaina rawn attend zawng zawng te hianin hlawkpuia vawng mai loin hmang chhuak ve ang u, engtin nge kan apply ve ang? Kan apply thei lo thil a nih chuanin kan team te thawnthu kan sawi chhawng ve leng a, kan hrilh chhawng ve leng a, keimahnia chianna thuah hnih, chianna tak tak kan tia kha aw kan nei thei dawn a ni tih kha kan lo sawi leh duh a ni. Chuanin le hei consistency naktuk thleng chiah hi a tih theih dawn a, chhan chu ni 14 hi Sunday Pathian ni aw chawlhni a nih dawn avangin naktuk thleng chiah hi consistency tihna hun aw a ni dawn a, chuvang chuan kan team consistency la ti lo zawng zawng te kan tihpui leh zung zung a, kan tihpui leh sap sap anga offer te product te kan hrilhfiah peng a cashback dawn dan te engkim Chung karah chuanin kan lo sawi duh a chu Christmas offer bon lutuk tak mai hi naktukah kan rawn promote dawn a ni. Kan kan offer hi tam dawn a ni tawp. Mi van nei pawn tam dawn. Inchhungkhur product mamawh chi tin reng mai kha aw offer a sing a sing bi kan rawn siam dawn a ni. Mahse chumi tur atan chuanin kan zavaiin Aw kan customer te kan team te ID siam duh te pawh an lo awm ve mial mahna lo bet tan ang u tih kha kan lo sawi duh a ni e aw. Mahse tunah chuanin eng nge ni chu kan la puang lo anga ni 14 zanah aw kan rawn promote ang tih kha kan lo sawi duh a ni. Aw le kan zavaiin kan camera on ila chuanin kan screenshot anga kan hun kan duh tawk dawn a ni aw. Umm thlalak kha pawimawh lutuk a ni tawh. Umm. One. Umm thumbs up kan pe thin a. Umm two three Umm a lawmawm lutuk e. Zaina rawn join zawng zawng te aw Lalpan in thil ngaihthlak te malsawm sela nangmahni ah leh in team te ah hna lo thawk ngei rawh se aw kan theih pa tawp kan chhuang a kan thawk ho anga kan hlawhtling ho ngei ang in zavaiin mangtha wish you well vek u le.